tuna kan hmu mek lai hi Elena nia in bual turin athum no de chu han phel vel meka chu ti lai chuan a hnung lama tangin tuima tak hian phone in a thla alo lawa ti chuan athum no te a han phel fel tak nu chuan apate chu a kon lut hol mai kapate engi kon ti don hei ke bual don sin an ti ya ma se pate chuan boi ente ipian te kha amoi ka ti khop mai an ti ya ni lo he tong hen chuak ngal ko an ti ya ni lo ve beng chang su inu le pa ten an thi san hu khan ke hian ken kol chia khatiang mai khan min ti tu ka ni lo tun he ka hne na lawmthu sui hun dur chu ani don lom ni tin a to wel ven lai chu po thlak sak mai han tum ta ma se Elena chan lo du bi khau lo mai rang takin min thla ngal te tin a kapa chuan a khup chuan han dowa chu vele rang takin pon lama chuan atlan chuak ta hala kanute kapathe khan bathroom kom lai khan me kon suala tum sin tin lau thong tak chuan avasayam oi lo I pate te chuan a tuat lo thuk chelom I khia sual pal mai ni chu an ti chuan a pate po chu bathroom lama tang chuan lo chuak ve chi towa Elena hian anu te a han ena a thu soi oi tak si lawa chuan nang ni pani hi in lo in thuol mai ni mo ati anu te chuan chu tiang ang mai thuol na kan nei lo an ti ya chu ta pate chuan tuna chuan lan chen tu in ei to lo Elena I taksa zong kha ke ma ta ve kan don tin man tum chana kon kal phaya ma se Elena chu ang takin ahu ma chana luta kongka chu akal hal ta mak maya a pate chung kongka chu an nam do tot dota rang takin kongkai lo hong hal ko ani lo chani chak lo vi mang ati Elena chun abial pa chu akol hal wata ma se heti lai hian abial pa chuan mei chedang alo pui vel meka a phone lo rek chuan o ma van boi thak tak Elena I bok mo antia a mei cholo pui po hian I bial nu lo phone chen iso han la phot te anti chuan hey kala don hlei nem ani de chu ngai to ngai lo kan thil ti la hi chun zo mang an han ti da ya ti chuan le Elena chu mang ang khop mai a bial pa phone la thei bok si lo a pate la chuan kongka chu a kon nam deuh chok to mai bok si ya chu ta le ha pate chuan thil hi a house zongin ti tum lo mai te ka kon lu don tho thowa thate te in ka thuai mai ro alo ti ya ma se Elena chuna thuam no ho chu a han la ngal vata ain ha soka ti chuan veranda la ma chuan alon chuak ta veranda tong chuan in hnuai chu asang viau maya ma se en tin amo a chuk mai chu angai do ani ti chuan le mun pakhat lo langa chu ta chuan ka chunga tangin rangwal pakhat kon chuak zana heti lai hen Elena pokha pona chuak dei tua biakina kalena lo tong try mek ani kanu kapa enga tinge momin thi san ma em le heti gang khovel ten om le ga thlak lu tuka hian en tinge min kal san thei jok tin lo tropa helaya tlangwal pakhat lo chuak zan kha amhing chu Sebastian ania amami putak pakhat chuan Sebastian kalom pui che tuna chuan in chungkwa baldu chi chungkwa ho tu pa ber inita chuan keni po kan chungkwa hian he khopui hin thunei na sang tak mai kan neya sum don na le poisa khelna te night club te hang zong hi kan thun huai omania chuwang chuan thok hoila malam kan pan tlang dial ka be seinia antia ma se Sebastian chuan min lo kha thiam la tho ho ka du lo ke ma kal ka du ni antia chuan nang hi chu khem hona ikal don anti chuan engi moi suyom zia chu le antia Sebastian chuan pistol on phok hala a hmonga chuan tinta kapa thattu khanang ma ini ti ka khia chuwang chun tunai hian phuba kula don ani kapa I tha man kha I mu ve khopang inun na hian tu nga lang anti chuan Sebastian en thil nge ti tak le tuin nge chu tiang thu chu khil chu ka khelo ba ma se thu thang dik lo mai maya
in bum tir me suang cho kan chung ko len chung ko te chu tun ma tangin thok ho thin kan nia in ngai em kan ni lom ipa le ke te phei chu in ko ngai ta kan nia an tia chu tia soi ve lai chuna pi deuh tang chuan tu te mo chuan Sebastian a chut silai chuan an lo tin ve da boka he potaka hian eng thu nge khre chu ka khre ho lo ba ma se thu khre zong chu dot ve kan ni ti ka chiang sakani a han tia Sebastian a chuan a tok tai nangi khrem hunai ka lang tim pistol chu a met puak a khita pop mai chu pistol ri chu han khria chuan Elena biakin chunga ompo chu a phuzok maya a lau thong ta khop mai pon lama chuan in that anom ni ngei na lang Sebastian chuan putar pa chu aka hlum de maya ma se chu tia aka hlum atanga gai vak lawa chuan apia de otanga silai lo tin veng tu khan a khon kap lu ve to top mai voi hi lai mai taksan ka fuwa ma se atak se peng poi muan ka fu lo lova chu ta le herang lu to tak main biakin lama chuan atlan lu ta hoi mai heti lai hian biakin chunga la chuan Elena chelo oma ko om na lai mun hi a him lo top mai enting ka ti ta khang ka bi hok fa thangai ni tin angai to na boi khop mai heti lai hian abial pa te dam pangkha lo lang ve de ya Elena min mu chuan a fu don lo nia chu wang chuan lo wa hol e phat mai ro an tia abial nu hian enga tinge I thlen ve mai lo in thlen mai ula an ti o ga thlen mai thei nem kanin lu man zong zong hi Elena hian a perfect alom chu chu iti ve thei ngem iti thei lo ni te chuan kan len thlen thei nem ani phat o tin an thla liama ye chuan abial pa chuan a phone chu phorin Elena chu ava call let ve ta ma se heti lai tak hian Sebastian chu soitawngin biakin chunga chuan a kan pailu de nuanga abial pa phone call po chu ala thei lo ni ti chuan le Sebastian chu kan kal phei zelin Elena ma zona chuan a kan tu deuh tan nok maya ehe silai nang ka pani hi naks ka ni boka chu vanju ka tampui ha vla ngai ni tin ava pan na ya kapu I harem I thaim han hakte tin aliam te chu aromal chuan han tuam vela chu vela a kan har sok mai Sebastian chuan pistol chuan a kan tin nga la nang hi tungei ni an tia Elena chuan misul kan ni nem nak salom kan ni ke en kol don chelom ani lo chuan ithi mai don sin a han tia tu moi nia ati o naks kan ni helai hian inun chan him tu local kan ni hi a han tia naks moi nia ani le ki tunge kan ni min khiam an tia tunge ni ti ka khriat lam pang pui mo lo ka tampui nei mo mo chu wang chung ka tampui yang che an tia chu ta Sebastian chuan chu nu te ro chu silai ka tin chung pon a khurom mi alo a mele nai na hoi sen dai mai a thai tin a do ve ta mai boka chu te lai tak chuan ama zong tu te ho chu bekin chunga chuan an ron lu ve ta Elena chuan song mi te son an ron song che thi nem ni an tia Sebastian chu a ron thu thang hal vata Elena chu ko son hal an ron kal nai zela Elena chu a bang ti lau sia aka chu han hupa beng ching su lo tia chu ngoma ve tu te chon lo kal nai zela chu vele Sebastian chuan Elena chu a hmuya chuan a fop ta ngot mai ti chuan ama ron zong tu te po chu chulai hmuna tang chuan an kal ve ta Elena chuan men thate te nom lutuk tin kalson me chu han tuma ma se Sebastian chuan kalson me la phal lo iming min han khrute athia kala ka tong hengkal sonte ka hming khiat po thu lo ve tin an kal nga la ti chuan le Sebastian naw pakha chu ang kalin boss him to e helai hmuna tongin uncle bo to e a han tia ti chuan le chhuata chuan ID card pakha ro ta tha chu nisina Elena ta khani chu charin Sebastian chuan anaw hena chuan henu hi lo jong munga long cheu enti kong zong poinin zon mungai ni an tia tunge lia ati ka khibik lo ma se nakin loka chung kan Nupui to kan ikha atita ole damdoin lampang alo langa naks pakhat chulo kalin
Sebastian Balducci silai nang ka hliam ania voina an kon admit che han tia han en chian chuan a hma biakina alo ompui pa khani Sebastian la chuan Miss Elena Mitchell ato pa chuan kanin tong lai ta mo a kon ti ta khau mai chu ta doctor chuan Mr. Balducci hi silai ka hliam ania a hliam hi ana deuh leka ma sei ma chu a son cha khop mai a han ti chuan Sebastian chuan nia mai se pakatin min trampuya kalom khop mai ani khan kanun na chan hemani an ti zuya chu ta doctor chuan Elena hena chuan atom no vel helo en siang la atul chuan atom nei lo thak don nia atia kalsan vel emaya chu ta Sebastian chuan ma askarf ama tom na na man kha an peya hi ta ning ka khia ka sufai ve kania kha tin a han peleta scarf sulak mai han tuma ma Sebastian chuan akota chuan lo vonin khami zana tang khan ka ngai tu na heni om ran thina sin a han ti zuya Elena chuan ma se ro chuan akal le ngal wata chuta Sebastian chuan tho chuakin kapi ka bande ste hi ien dik don an lomi a han tia khuma khan lom photte khatianga min be chun zom don ani chuan hetiang thil hi di ka du me lo ni o an ti chuan ole ka khia lom an ti chu ti lai tak chuan putar pakhat kon kal lein Mr. Balducci ato pa chuan kan hmuta awan lo momem kalom hle mai in hena hin lom thu se to tam tak ka bani he hospital tan hian poisa tam tak yon tho ti te kalo khia ente Mr. Balducci hian kan hospital tan hian makta duai som lai mai awan thoni o kan VIP ni hi thade win no en goldon ya enge momo te nem a han tia momo chu ne dem lo ve he Miss Elena ka bula oma ani hian min ankle thu khop mai chuan ani po hi lo du sak deula a trying ka khia anti chuan te reng mai a lo te po kan pun kha lon ya Miss Mitchell voina tong chuan Mr. Balducci ankle to tan hian kan roi chenga helai hospital tanga chu ma chu ama hi ien kol bi kang a han tia ma se kapu a duty ka nei ve tho boxia inting he niang anti chuan I duty te chu metang kan lo ti ti ovek me don lom chuan Mr. Balducci hi hlim takin lo omse khe kan hospital om chuna na hi chu ne lo du don ni o an tia te chuan pon lama chuan a chuak ve lai ta mai boka Elena chu polai tak chuan nui lui khama chu ta ampuan chuak che chu I thil ti hi enge om zia ka khwelova ma se rang takin helai hmuna to hin chuak hala thang an tia Sebastian chuan company in zan ri ave kha chu kil do ni la ka do ni adita ente thiampa ka khil chiang che hetiang misual pol zinga mi hi ngai zon ka du lo khum in lei china siam po ka du lo chuan thil pakhat bial pa ka nei sa khim bok an ti chuan Sebastian chuan chui bial pa ai chuan ke chu min thlang zok ngayang tina han se ya ingai dan dang halo ngai phot te tin Elena chu bon lama chuan a chuak ta ole nakina chuan Elena chu bon lama a thian nu ne niam tak chuan an lo ti thia a thian nu hena chuan kalaka hian thilenga mo tak ki thup ning ka khia an ti chuan a thian nu chuan nakina I khachu ve mai ton alom an hmongai theinem a han tia heti lai hian driver pakhat chuan apu Mr. Balducci chu ro bein boss Miss Elena chu in lama tluang takin a ho thlenge ati Sebastian Khan anau te chu alo en thak ti rawek chunin chuan a bial pa chu tin mo kan ti don tin Sebastian chu ro zot vel me kani heti lai hian in chung lama chuan Elena bial pa chuan zung bun alo leya a bial nu hena khan alo hmu ti ga a bial nu hi alung oi vak lo Elena chu Nupui tan nei itum tak tak em ni ya ke ko omrang ni lom ni ngatinga Nupui tan nei tra le tum an ti chuan do tak ka sei vek to kha kanin nei huna po company chuan kanin le chin na kan la siam chun zom zel thei tholom to na kan omang hian kan la om chun zom zel do na lom Elena chuan kanin lo man te kan sen so te penga company hlim takin kanom do na lom ati lai tak chuan kongka chu kanin hong thut maya Elena le athian nu chu an kan do ta a then nu chuan David hei ka kon khoi ta
tiro Elena lo kal te imit khala meng me su o anti chuan David engthil nge ni a antia David chuan ama chuan thrin thil hote mai mole voin chu surprise chu ka du ni tin ama chuan zungbun chu a han keng kanga a biang nu chuan lo e lo mel khop mai heti lai takhen pon lama chuan Sebastian chu ka tangin a kan chuaka an hnunga chuan anau te ho chuan an lo zui boka David chuan imeng thei to athi Elena isoi thwina ka khia mani in tak tak na ya chung ko pa ngai tak din ka du ti te soi thwin chu ke hian ka pe thei che ni chumi tan chuan ka nupuya itong dungem in nei iduem ate ta chuta Elena chuan min tho thiam la kan man mo ma lo mo alaman mo thlak vak hlei nem an ti chuan David chuan enge kan la ang ka ta ni tu kan ka du chia kum khua ta na ka ta ni tu kan ka du chia he kho vela hian nang lo chu mi dang du dang ka nei chung hlei nem chu bang chun enge nga tu dang lo chuang an ti ya Elena chu lim ve khop mai a thian nu la chuan tin chang mai ta che alo ti ve do sek boka de ra mai ka chana te chu yo sa vek kha tin a kut chu zungbun bun ti to chuan a han duwa so ti lai tak chun Sebastian chu kan lutin kapom theilom ke mang ka pum pui ve lo chu a kon ti ya an hnung lama chuan nau te ho chun kan ding khup mai bo chu ta le midang ho chuan mak ti tak chuan an lo thira Sebastian chu kan kal hnai zela zungbun chu kan chu sak nga la David chuan tu tinge moi ni le hi kan pui huala ni hi ani hi engtin ma lo ti ho song chu an ti chuan tunge kan i khadu mo Sebastian balduchi kan i hi antia chuta midang ho chuan balduchi chung ko ho mo tin ani ho hi mi thatak ani lem lo ti chu an khian dan deuh tho ani chuta Sebastian chuan Elena hian ke chau hi apasala tan min nei don midang tu ma in loin gol boi ve thei rawang a han ti chuan Elena chuan eng moi soya enge helai mun ai ni kon ti dona nang hi ka pasala tang ka nei don ho lo che a han ti chuan eng til mo ke ai na ani zo ki pasala tan nei idu zo ka mo hetiang tennis khel ve thrin me mai chuan a zungbun te po hi ante hetiang zungbun man klom lutuk ante ya David chu kan kal hain champa ingi bona chu ka khalowa ma se hi chu ke mani nunania tu ting hi ni chu ka hai pui molem lo ma se khongai takin helai mun to hin chuak ngal deu ani lo zum police te ka ko mai don ania a han tia ma se Sebastian nau te chu kan kalin Sebastian chu kan sel beta moi teu engthil ngin tia tin Elena chuan lo thela tuma David la chuan min tha teu wang ta ke min tha hal teu tin au ve boka chuta Sebastian chuan idu phachom police ho chi ko thayang ma se police ho po ka thun nei na hnuaya om vek an ni ka thun nei na hnuaya om vek he khopui chunga thil kal dan zong zong hi ka thun nei na hnuaya om vek ani an te ta chuan du tak nang po hi tu nge ni ka khachiang khop mai tin Elena chu a hmaya chun han khoya inge moi sui chu le a kan ti engthil nge ka sui khadu mo inu le pa ten an thi san to che ti ka khia chuan inu te le ipate te nena I oma ma se tuna chuni om don to lo a chan chu nang hi kan nena I om don to wanga ni a han ti chuan Elena chuan I thove ne chu tiang thil chu ka ti lo to pang a han ti ya Elena chuan teu lo mai ka lo kal hau lo wanga han ti ya chu tia ti ta ka chuan Sebastian chu a hoi deuh vutvuta a bial paina a khel trin tennis rocket chu a han la ngun de ngai to chiang che tuna hian thutluk na diklawi siam ani vai chuan I bial pa hian engtika ma tennis hi a khel thei to lo mai theinia o a han dia chuta a bial pa tennis chuan kha thil kha khoi me su kha thil kha mi min sponsor ani kha an tia chuta Sebastian chuan balduchi chung ko hian an sponsor che ti hi I kha thiam phanange an ti chuan entim mo ati chuta Sebastian chuan uruk devin ngai thate nangma sponsor tu te hi ke mani kan nialom tunai hianin Elena hi ikal san halani chuan I hlo ale thumin kan ti pong
ingai ngai dan ahan ti ta Devin chuan enti mo ale thumin in ti pawng mo ichiang em ahan ti chuan Sebastian chuan raket chu han paya kha mo ka ti ngang kha he pa mangai na hi alem vek ani mangai na tak tak ani lo Elena ai chuan nang ma ham thana tu i du zok ani ti tu na hana chiang hal khop mai lokalte Elena tin Elena bana chuan ahan kaya chuta Dennis chuan lok i poisa ha ka du ko ti na ni henem ka zo chiang me chelom Elena lo le le hal te tin an ko velom loma ma se Sebastian chuan apulo pa pon lama chuan apu chuak ta dai mai Elena chuan min thlang hal te tu na hin rang takin ka fiam thulo nia min thlako a han ti ya ma se in pakhata chuan apulu ta chuta chuan a han khata Sebastian chuan wonde vin ngai thlako vona trong chuan he in hi nangma in ani tuang tin a han khira ma se Elena chu tlan chu hala tum he in hi ka in ni lo kom thei lo a han ti chuan Sebastian chuan ka thu soi choi mai te helai munai ni hima nuam ti bokang local te tin rom pakhada chuan a han hruaya chuta Elena chuan chu rom chu a han en kwal vela he ho hi inge ni om zia tin pakda te a best sit te chu a ro mi ang che che chlo nia chuta Sebastian chuan ka assistant hena heng zong zong hi ti tuan ka tia engkem mai hi i rom pa ngai ang vek khani don ani chu wang chuan itan chuan mun thak ani rawin i ro mang khani maya nuam te takin om turin ka du che ni chuan i bek tu te i thom no te hetiang hi me chho chuan mo en tia chu wang chuan ka lo le sak bok che ni hi a han tia chuta Elena chu kal mai han tuma ma se Sebastian chuan khuma chuan a han nama ka sei to kha lim taka om turin ka du che lom helai mun hi i nang tak takin ngai don nia ka fiam thulo tin han sei non le Elena chuan ka thei lo hetiang hi enge om zia ka khathiam lo ni ke ma la ka thong hian enge du sia an sei te an tia nang ma la ka tong ka thil du chu enge ne vak chuang nang ma ne mai lom a han tia enti mo enga tinge min duwa tin an zota Sebastian chuan ako chu han phela hoi mo ikut khamilo pete anti ako ta chuan a han vuana Elena chuan en thil chiang mo ti tu min du le anti chuan Sebastian chuan a thuam no chu han mel zawa ti chuan ako te a ke ko te chu a han phel thola sta Elena chuan atok kha pa kha chu ka ti thei lo i lo ko yange liam mi to awangin in phel thei lo ti ka khia chu wang chu ka tampui mai chani kha a han ti chuan Sebastian chuan Elena chu tiang ne nem mot pui chu ka tum lo i du thu ga yang ani lo chuan ka mot pui lo wang chem helai huna ka khuana chan jok te chu ka liam an tuam na hi thla ka ngai to chu min ti sak tu kan ka khoi mai chani ti na han soi chiang le do hlaka chu tia soi ta ka chun Elena po chuna kha thiama ti chuan atak sa atuam na hliam te chu an han siam tha chu tia an siam that pa chuan Sebastian chuan thil pakhat lo khila ka du ni tuna tonga thlakhat nuwa kanin nei na hun kan pon si don nia an ti chuan eng tin moi soya nang nei hian khret pok lein kha chiang lawa enga tinge in nei chu ka du ri ngo tanga hem wangin nge an ti ya Sebastian chuan ke min khret chena poi mo leinem ke man ka kha chiang che rom nang hi khovel mai che jinga chuan ka du om chhun in ya lom a han ti ya i ata nei hi an ti chuan alo ve chu lova tuna chuan ka kiangai om lo chuan itana him to lo ka mel ma ten nang ma hi anon be don tho tho che chu frila ka do ni ka Nupui ni lo la ti chuan i him ane mai a han ti ya i thu sei chu ko chuang lo an ti ya ma se Sebastian chu nang ma sei dam lo chuan chu lai phuna tong chuan a chua san ta a tu ko lo ni ya Sebastian te na chuan tuk thuan an evel mek to ni Elena po chu amu a kan thowa kapi chu bai le tin thang ka chuan chu bai an lo buka hey enge ni om zia khonga security thein oma helai ni tunge ni ya tin helaya an ho tu pa ba ni om tak mai chu a kan chi ai tan ta ma se an chelo pakha chuan boss ani hi miss lai ni ya an ho tu pa Sebastian an lo khoi lu ni ya
chu wang mole an ti chuan helaya meche pakhat hian ani mo Sebastian chuan infiam na turam meche pakhat alo hon le ta tin ani mo an ti ya helai pa po hian engma sei talo chuan nui diam vel mai maya kha lo thu ve ro hey tuk thuan te e ve duang te in thut na chu an han pota ma sei ram lo chuan thut ve mai chu han tuma ma se thut thleng chum pot sona a thut suala chuata chuna thut an nok mai chuta helaya an ho tu pa be nom tak hian nui chungin helai hmuna hi chuan itlang nel tak tak thei rawang a in fiam na tur mai mai ta na alo hon chen ni boxia alo ti chuta helai me chunu hian email te po hi a thagai don lo tin chemte chuan a hmai chuan han tina chutia a hmaya chemte thai ga nan tum lai tak chuan Sebastian chu agon thleng ta du to kha ro tin agon beng ta thuai mai chuta anau pakhat chu kowa ngun de bin longai thlang che tun nuwa kan pui tu hi lo ti du da ni amo hetiang a lo ti nom chuan helai hmuna tong hin khoi chuak nga lang chu ani pu khoi chuak nga ro an ti chuan chulai me chenu chu pom ka nga pon lama chuan a khoi chuak ta chuta Sebastian chuan I thamo an ti chuan an ho tu ni om tak hian I thil ti lai hi du to ko alo ti ya ma se Sebastian chuan ka ti tu le ti lo tu sei tu rin tu ngai ni ya helai hmuna hin ke hi thu nei tu ka ni to ti khana nge ya bal du chi chung ko ho tu pa ka ni to hi an ti ya ma se he pa hian eng thu om ze nei lo nge moi sei le ngai thate I pa khan ke hi min ring em em ya Hmalam huna thutlu na zong zong po hi ke hian ka siam pui chengai ni an yang hi Nupui tan hi du tak takamo a han ti chuan Sebastian chuan kan ku main thlau to a in thil thlir dan ang khan thili kan thlir vek lo nia tuna chuan helai hmuna ni rovin nang po hi Mediterranean lama thilka ka khan om to la thang a han ti chuan he pa hi han khodeu khak khaka chuta anau te hon hena chuan ani hi hoi chuak hal do a ti vela ta te chuan ani po chu pon lama chuan an hoi chuak ta chutian hoi chuan hu chuan Sebastian chuan engma po ile e mu mal lowanga an ti chuan e mu mal lo ma se ka thil e chak na zong zong po bo vek to tin tho mai han tuma ma se Sebastian chuan an chel beta min thate Nupui tu tan chu mei che tam tak no mong chu inga ting e ke min ti boi kheka tin a han zota Sebastian chuan a chan chu engwa kan le nem nang he ka mangai om chune nia ka voi khat muna tong chakhan ka mangai hal chelom zona dang heng hen om vak em ni an ti ya ole nakina chuan in nei thuam ho velan zona mo ko an zona lama chuan an kala Elena mo ko to chu an en vela he ko hi mo hem tin designer ho chuan an lo ko hua Sebastian chuan a moi khop mai nang enge moi ti vem an ti chuan ke yo moi ti le ti lo enge tong kai nom an ti ya ma se Sebastian chuan a moi ti lo chuan adang hi I ha thei tho nia an ti ya no ko ko pi adang chu kan en le me don em ne yang ti na bulami chuan lo sei ni chuti lai chuan han hoi vela a ma do kana chuan phone hi an da ni heti lai hem pon lama chuan Sebastian chuan lo ha ka thing pui te lo in vela ti chuan a ma do kan le ko an da chu wang takin la a ko chuan a chuak ko ta zal mai Sebastian mulo lai chuan atlan chuak ta dei maya Sebastian la chuan pon la chuan lo ha ka a vakoi em ve mole ma tinge ni yo kan pui hwal kha khoi takin min lo wa thi thlai sok te ti nam bulami pakhat local chu a han zui do ta boka heti lai hian Elena chuan a bial pa Devin chu a phone Devin hei ka tlan chuak thei ga me avade khoyangi oma alo ti ya heti lai hian motor ala ma tron chuan Sebastian naw te chuan lo hu veka boss enting kan ti don alo ti Sebastian chuan a gok te in zui phat mai tiang khoyangi kal don kan enang chu an ti ya ti chuan le an zui zela chutia an zui na lama chuan a pia deuh thing phena tong chuan Elena I ka hlum tum mi pakhat lo oma ma se chu ka hlum tum tu pa chu Sebastian chuan an kap hlum le zowa alan dana chuan Elena po hi tha tum tu anom to ni na lang a chan chu Sebastian nen hian
in zom nan nei nia ngai an mel ma te zinga anom to ni mai the heti lai hian driver hian kan mel ma te chuan nang ti boi che hi an da ban san thei lo ni hi Elena hian kha biagina khani nun na chan him sia chu wang chuan ama chop chop hian an hovio don ani hi lo tia nie chu tak chulom kan mon chang thei lo kan mel ma te hi kan thian fai zia dangai ati heti lai hian David chu ago ma lo oma game lo khel vel meka chuta gang takin Elena chu agon lut ngal David tin agon kal hnaya kon poma chuta David chuan I time phone check lo tuma zon te pok lo zon chia police na po report te ka file I time enge chunga thlenga an dia ka thai atin lo che mo an ti chuan min te lo ati a that na sak chu an dia Elena chuan gang takin he khopui tong hian kan tlan chu nga langai nia ani lo chu min lo zong hle hal don nia an dia ma se David chuan lok chu tingin kan kal son me thei nem kan game khel lai lak lo sia season lok lo lai nia ka kal bo thei nem Hmalam hun zong ain khat fe kha ka kal san ni chuan ting he niang sum le pai ka tho chu ve na ni sin game kan khel lo lai nia min kha thiam phram te an dia chuta Elena chuan eng moi sia company ya kan him no chong chang kan sui mo ka tia ma tinge nang ma chu in ngai tua an ti David chuan nia chu tak chu lom company kan him theina tu in ram siamila ke chu lo khela khoi photanga chuan nang chu lo vakal la ikal nuwa kan game te kan khel zo ton huwa ka kan zui veng hal vat don chelom thai thiam a han tia chu ti lai tak chuan kongka chu non tlo hong de op maya tu tenge kan ti chuan Sebastian le an naw Matthew te khan ni Sebastian la chuan a pistol chu kon phorin en thir nge ko soi kha ani hi kut mok pon lo khoi to su ti ni lom ni tin pistol chuan an tina he ti ngai lo ti wang hen wen chi chak lo wi hong nang hi ka that nga don che ni tin pistol chuan a han tina ma se David chuan ni lo Elena hi kan pui hual nia chu ti mai olsom chuan nang ni laka hian ka hlan thei le nem ka ngai sak ve ngai lom kan pui hual lom an ti ya ma se Sebastian chuan Elena hi kan pui hual ti mo ka hmangai ti ni sei mo ani chuni hmangai je chuan fin fiala ikot khoilam pangzo khangai ka don le an ti chuan lo ni ko ngai takin min kap su tin David chu agak na sa da view maya Elena de po chu kal hain ni lo Sebastian kap te su tennis khel lai ni sia abani ka sok chuna Hmalam hun zong a chevek don ania an ti ya ma se Sebastian chuan a thu sei zong hi I oi ve kam bani le oi vek chi ni nem an ti chuan ni lo pistol hi handa thapot te chuan I du le ke ma hi min kap zok me ko an ti ya ma se Sebastian chuan Elena chuan kwa amhuya chuan an fob zewa nang te chu ka kap don le nem che nang te chu ke ma ta in helom ilaka hian pistol hi ka mangai lawang an ti ya ani le thil pakha chu ita ka ni ti ni se tongo ini pui hual ka ni ate ko ani chung ka thu soi hingai thala ka thui zom te ani chu kap su ti na han khida anon ne hi izwan I phot chuan Nupui tan min nei don nia chuan ka pasali ni bawang an ti ta chuta Sebastian chuan a thae helai mi hi chi bial palhui ni ya voi khat mai muto lo la ka do ni le kal nga lang le tin pon lama chuan a khoi chuak ta David chuan nilo Elena tin alo ko vea ma se Matthew chuan tennis ball tam tak chuan a gon voma longoi me ga tin pon lama chuan ani po chu chuak ve ta ni Sebastian chuan Elena chu an puwa in lama chuan an pu hoa min da thate tin agak na sokop mai khoma chuan an da thla thua ya en thil nge moi ti le a han ti ya chuta Sebastian chuan a thae phone yak to lawa tin a phone ale alo hlo che kani Elena chuan hmaya chuan an beng deuh chawa chuta za chun Sebastian chun thin ram takin han soi te le kha pa ha eng wang ngei duwa ani khana chan him thei chem ni ani kha milak tlak lo le mi nam lo ni kha I khona nge kha pa ai thazo khai phu ni an ti ya ma se Elena chuan do te soi ni chu David hian voi khat ma min ran nam lo san lo nang hian do te soi ni tin han soya ma se Sebastian chuan thil tam takhi I khriat khak lo mania ma se ka soi ve khak lo bokang an ti ya
thil pakhat I hriat tur ko chu ani ai chuan ka chak zo ka chuan ani ai ka veng him thei zo bok che chu khetop me ko an tia Elena chuan teu lo mai mangai nom ji khelo ni hi mangai na hin ti luina o mai moi ti lo ti sa tak chuan min nok lui thei ni mai theya ma se nang ma mangai tur chi chuan entika ma min ti lui thei chuan lawang a han tia chu tia ti ta ka Sebastian po chu a tho ve mai boka khai bil pa pokan mangai na om ji kha chuang lo mi thoi je pani kha tin an sei de ya Elena chu ani chu mi thoi je pani mai thei ma se nang chu mi khring poi ni lo ram sai nei hi tin a soya chu ti ngai te ne chuan a thalom ma se voi khachi ka soinon liang he ram sa hian atom pui thei jok che aveng him thei jok che du tak tin pon lama chuan a chu san le ta ne chu ti chu san tak no chuan Elena chu lung oi lo khop maya khoma chuan thu taw de ngong mai nakin do chuan Elena chu mo thua moi tak nen chuan Sebastian bula chu novakala Sebastian chuan I moi hle mai kam hei chemu to chuan moi be ani tin akut chu a han pe a Elena po chuan du than tur vak anei lo ni mai thei akut chu pe ve mai boka ti chuan thala tu ten lo kala kapu thla chu kan la tran to do nem niang an han tia tui do do chuan thla chu an han la chawa Sebastian chuan han nui vera mole kan thala khi yorin aina da zau bio me theinia kan Hmalam hun zera po kan tu le fa te pan an de en sun zum zel pi ni me theya chu wang chuan ni sang khan hanom te an ti vela Elena po chu thei top chuan an nui ve mai boka chu tia thla te an lak zo ton hu chuan anin kwa ve rang po chu adu lem lova zungbun po chu an phel deuh sok soka Sebastian chu han pe a chu ta le apu kha rong kalin kan in chunga hian ro puina te choi moina te a om thuina chu tiam ka a chuan he nula hi Nupui tan I duk tak taka mo an ti chuan Sebastian chuan thutluk na ka siam towa ani he ka Nupui tu ka ni engma soi boi the om lo a han ti chuan apu chuan he no hi kan chung kwa in nam moi turin klin na ne thinem nang hian kan thakal zel tur I ti chhewa ka sin a han ti ya ma se Sebastian chuan chu tianga ka ti chet na pakhat ma om lo he ka thutluk na hi min pompui lo tun omani phot chuan ke ma me mal ngei ka lo ma chunang a han ti ya chu ta na pakhat chu lo kalin kapu te te I chuak phot tiang tin pon lama chuan an chu tia ta ma se pu chuan chu ti mai ol som chuan kan en liam thei dang a thil ti hian engam tak ngong chu nei do na ni tin a lo in se over khop mai ole nekina chuan biakina kala chuan in nei na tak tak chu an tran chhota ni na langani Sebastian chuan ibial palhui po he kanin ne na mi khe pui tu hen ka som ve nia a han ti chuan enga ti nge chu ti khera ate o engwang nge ka ti rawang mi zong in nang he ka Nupui ini to ni ti khia se tin ka thu nei na hnuai ai oma ka ven hin hnuai ai oma ni ti mi zong in khia se ka du lom ate chuan la pui thiam lo kala he nei na hi ram ti lo kon om ni chuan ton he se hun ani e ani lo ani chuan tia hona han hong lai chuan a bial pa Devin kha a ron ding zuaya ma se abul mi pa chuan lo pot thu hal vat eng ma se thei ta lo chu da la pui thiam chuan le ani si chuan Nupui ni ti ka puang e a han te tur che chu Elena zo chuan lokin ke ma hen ka pom thei ro ni a ron ti chuak ta chu ta le mak an ti ta le mai nang hi pasal tang ka nei thei ro a chan chu ka mangai miu lo che ni a han ti ya ma se kin ka mangai che ro enge boina omem ni a an ti chuan chu ta apu chuan Sebastian mai to chiang te he Nupui tu hen a nol che ni hi om je chu kan chung ko hi min za lo le ti na ni a athil ti wang hian thi hi da phu ni ti na kan se ya kapu khoi takin lo ngoi lok te an ti ya ma se Elena chuan ipu thu sei kha adik zok vio nia a chan chu I thunun na hnuaya oma
Israel chunga in khung ran tuk chuan ka in pom thei do ni a han tia Sebastian chuan in tin moi soi ka hmang lena chaka ti lan viau to nu apo chu tiang chuan min langai amo ka ta ni thin lungi la hong thei do mo ke hi eng tiang takin ge mo min lo huat le an tia chu ta le pistol a kan thok chuak ta mi dang ho chun hlau thong viau mai chuan le pistol chu an en chen tira ente tu na hin ka that ngal don che ni nga yam ma se man ka sei to kha nang hi tin lo tu se re nang ma veng him tu chen ka in tiam to lom tin pistol chu ama azok chu han pe ya chuan le o ma chuna tin ta chu ta pu chu kan ding chuak Sebastian in thil ngai ti ya time ni ya an tia chu ta le Sebastian chuan Elena hena chuan he pistol ai hian mu sa vek chu wang chu min ho view nei chuan min ka phlum thayang min ka phlum manga ti chuan khuain kala ka thongin Israel thei doang a han tia Elena chuan eng thil chi angia ti don ti chun lo ngai chang thup mai ma se Elena chuan lookin Sebastian entinge etian thil di kan ni thei nem an tia chuta pu bek la chuan tu na khan ikka pani vei chuan nang le in mai te zong in an tua kam fekang chu khiang che tin lo vo ve a ma se Sebastian chuan ani chu sei chu na ta ma ngai su kalo thi ta ni pon nang ma veng him tu chi hian nau tam tak nei lom chu wang chuan kala ka tonga zalen du pho chu min kap thei lom min kap to pa a han tia ma se Elena chuan trap chungin enga tinge min kal tir mai thei lo enga tinge he ting hi min ti buai tla ta ni na han se ya a chan chu kan na hin tel ve tla to lom en ting nge ol som taking ka kal tir theng che kal tir che min du ni chuan min ti hlum mai nga yang idu than na ni ye atita chu tia sweta hnu chuan Elena po chuan a chal ta ka tak mai chuan pistol chuan an tina ma se a kap thei lo in chung lam pang chu a kap ta zo ka min kha thiam ko ka thei do ni ka thei do a han tia chu ve le Sebastian chuan han ko na ya ti khan thu tu ka chi siam ta chuan in siam me la wang ti ka tiam po ka che ka veng him tlat don se ti hi lo kha kan che a han ti non le ya pui ho po chu lo hlau thong lo thode hoi hoi mai ti chom pui thiam chu lo ka lin zung bun chu han bun ti ta ole voina tong chuan Nupui ni ti ka puang e tin pui thiam po chuan anem heta chu ta le Sebastian chu mi pui lo ko khom hena chuan voina tong hian ka Nupui hi in za tu ania Elena baluchi ani tonga he ma min sang chen ani po hi in za ngai tong a han tia apu te chu an ngai dan ni che lo ma se eng vak an se ngam talong in lampang lo langa Elena po chu identify bathroom tong na kan chuaka Elena lo ti enge ni an ti chuan bathroom ma ivo moi to via kan hau thong lo kan nia chuan ka kon kal lui don lova kan in ni zan te nia ti lung oi lo chi ka du lem lo nia an ti chuan Elena chuan ak lo te chuan abulamu tu rin min du nge nga zalena hian ka in veng thei ni pon kum kho chuan ka in veng thei don bok si lo antinge ka tiang an tia chu ti lai chuan mi pakhat kon kalin enga moi kon pom bo tuk mai Sebastian chuan enge ni ya heng thil te hi enge ni tin han ena hi chu i toi so kha tlap vela i phon tang kai thin kha an ti chuan a tha thi hoi min lo pe ko ke mang lo lang ati nakina chuan Elena chu bathroom tang chuan a kon chuaka ti chuan thom hoda na bom chu a han hon chuan chu thom hoda na bom chunga chuan mi pat me chiat na ma in fiam na thil man wa chu lo om tok mai a khak le ngal vat chu ta apia dewa kol ni om tak mai chu a han la chu ta Sebastian chu kon kala chu vele gang takin a pai ngal vat Sebastian chu kon kal nain he chu i thil mungai ni eng tiang man tuk ngai khem kan mang chin do nam ni an tia ai ni lo enga tinge khang til ti kha helai hmuna hian a oma an ti chuan kain puang mai nge ka suang to na hin thil tam tak om thina heng thil te hi han man chin velte ka ngai tu na lo oma ha ngai to te le
hei hian han phuak ta cheira chuan ka thil soyang piang han ti ta la awan nuam don em tina han soya chuta le Elena chuang takin a han hoilet mal wata asong to na chuanin thil tam taka kan om chu tiang chu han ni tamai se tin amit thla chuan an om dan tur vel chu a ma chuan a lo lang wai mai ni chu tia ding taka ai ngai to awang lai chuan Sebastian chuang kal nain i thamo ngai an ti chuan na ka thiam ko na tiang thil ka ti theilo ni an ti ya Sebastian chuan a poilo hun thol kan langa tholom ati chuan kumpula chuan a kan kal na ya Sebastian chu a thom no te chu a han phela Elena chu a lu nuam vak lo ta Sebastian chuan eng main thla hon na tuam lo nia nuna chu nu pa kan ni tuwa eng tin pon omela a thiang vek ta ni o an ti ya ma se Elena chu kan hoidatin moite he zung bin bin tiang chan hi ka him theina tu kan ithi ni rom ni kha ka him theina tu chuanin Hmalam mai da ma se tiang yom dan vel the chu a thul khang ka de lo ni a han ti ya dot ko se ngai theinem ka veng him don che lom lungai su ka veng him em hong che chuan he khuma hian ha dam tak le nom taka i mut theina tu te pon a tu chuan ma ka le thei lom an ti ya Elena chuan a tha chu ma se ke mai ka mu ve thei kan mu nge ting khuma chuan an mua Sebastian po chu a kan mu ve mai boka chuta ma zona tak mai chuna phone chu kan da ta he ka phone kha tin long takina phone chu han la Sebastian chuan a le pe ka chuan i phone kha man dan to tik takin hang che chu tin lawa thawm ne na che ta ngai le chuan ka tiang thil kha thenga tang ko du to mi lo nia an thi ya chuan le nam hoi chuan ani po chu mu ve ka mai ta ni wala atu ko lo ni chuan a thian te ni om tak mai chu an be kwal vel hal deuh chak mai a an ni po chuan an lo changa kha mi sol ho tu pa khanin aman be chem ni ni san la ma the eng thil nge thleng i thaim ti vel chu anin biak na me chuta Elena chuan text chuan katuna chung ko thakhi e man mo takin kanim hunga la ngai ni thil tam tak khil chu che kane tina texta chutia text lai tak chuan Sebastian le naw pakhat ni om tak chu an kan do ta chu vela kan tho chukin Sebastian thil pakhat lok wa cholok ko duwa ati a thalom ani lo veng chu o tin anaw pakhat chu an hoila he tinga veng tu nei khyang hi a thulem ni a khoya ma ka tlam bo don chuang heinem min ring ho an ti ya garing lo chen ni heinem ma se ko chei tong khan i him na ka ngai poi mo a chu wang chu nong ma veng tu chi hi anu mangai rom an ti ya chita kal mai han tum chu loken i kal mai min fop thengem an ti abianga chuan an fop ve mai poka ma se ko ta chuan an pot leya a moya zo chuan Sebastian chuan an kisa chumin ho chuan ti kha chuan ikal thei tawang a ti ta ti chuan le ni china abiak nena in mutuwa an ti na mun tlap pakhata chuan hon ka thlenga ama veng tu la chuan a veng thok maya ama ron sun hai tu chu kha phim ko ti na lo thian fai do zung ani ti chuan le a phone en pa chuan Hmalam chuan pana me che pakhat a su ta chaw mai nang mo engai tia helai huna hian David nena in mutu ka lokal mi nia nang te chuan pasal i nei to ni lom nei tin a bial pa kin om lo nu kha a thian nu kha ani helai huna ka lokal chan hi David mutu kan nei nem chuan engma chunom pangsi boina tu om lo a han tia chuta henu hian thil pakhat kan hol ve mai men che David na chuan ye pe se du to su ani nan chuan kam mo don dei to ani na taka phei chuan in ngai zon ti lai te tang to kha na han ti chuan Elena chuan eng moi se ya ti chiang te ben kan khunang che ani nan chuan kam mo don na engkim kan ti vek to chuan tu na in thren po hi tha ka ti pi khop mai che a chan chu David na hian mei che pan he ko pa hi tur ko de lo ke ma chau hi min kop se ka duwa tu na chuan ka du tu sam thleng ta a han ti chuan Elena chuan oi ro lu tu ka to ti soi ni lo mo David te chuan min mangai te tu ko lom ani hian in ti kong mai min ren om lo san he ka ring thei lo kham khin a han thia chu ti ra chuan mei che pakhat lo ka lein peiton
Balsan lokte Elena achu soi te kha enga ta mangai suwo ani te kha chu soi kha hakin tla kan tak tak lo antia Elena chuan enga ta ma ka ngai theinem ma se ka khri thiam lo chu enga tinge Davina bial nuangin ka tiang khan a vel chan ka kha thiam lo ne aba khoi sen zok wa male a han ti chuan helai me che lo kal hian nia to tun ma chuanin an chan chin ka khami anawa ma se nimin khan anin hudona ni ti ka hmuwa chu wang chuanin David and hin le chin na chon siam chho pon mai thei emo a thu se ko kha dik ni ve thei tho bok tun main thil thleng nge kan kha si rawa a han thia chu tai da na chuan nang meu pon David na chuan min ran am lo sanang ti chu yakhing tak tak mo ani lo ko oi lo chu adik thei lawang David na hi mi fel takania chu tiang mi pa ni thei nem a te deuh tat me te zui in tiang tin he mai che hi Nupui tu kata na asom nu khane tan han soi do na David hi afelasin Nupui tan te min soma chu wang chang ka oi thelo ni tin a thian nu nan chuan an la ti ti chun zum zera ni ma se thian nu hian Elena poi ka ti khop mai ma se thu dikhi ipom chungai don ania antia ma se Elena chuan ka kha thiam lo le enga tinge to na hian ka ko hi aboi em poi ka kha thiam se lo ni ni ma po asal ka nei to tho boka a han tia chu ta thian nu chuan ni to pasali nei to a misual ho to pa nu pui ni chu engi ngai dan he strict mele ngala antia ni a strict khop mai inven him na ti velte ani nom khop mai a han tia chu ta thian nu chuan nikta ka se chuan zeb lawa chuan i chu i pasal hi a sexy ka ti ama hi a pa box sia a han tia milo kha thiam pote bathroom ka kalangai tin Elena chu bathroom lama chuna kala an hnung lama chuan a security la chuna ro zui ve zel ente thiam pa bathroom ma pa milo zui zel do na mo helai lo omte an tia e ole miss balchuni lo omang an tia chuan bathroom lama chuan aluda ma se lu na hi bathroom ani chian wa rom pakhat ania avalu che chu abial pa le me che pakhat an lo om dun ta ehe David nang mo ati hetilai hian in lama chuan Sebastian le nauta chuan an sum don na chanchin an lo sei vel meka lap an ezat le an sum don na atang hlok nan mute tu te tu ta kan soilai chuan Sebastian chon phone call adonga oh hello anti mo Elena chon zu ina mo ati hetilai hian Elena dalam panglo langa David nang mamu anti dia David chon Elena nang mamu ati sina mai chia peiton nang khana lo om dunani David chon lai ang ring tak chuan ala nang hi ni me lo neo anti ba deu ne me a ase ani la hian David chu kata ne to ti ka soi to ha katak samoi tak hi angar thei leinem alo ti ve boka Elena chuan chu dikem khal e chen khamin lo kop velamo ati ta teu lo mai ani te chumin ti boi tu mai lom thilom dan kha chiang lo mai ni hi nang hi lom ka du be ka chu chuan nang chuan ke min nei rovin midang min nei san zo ka ni lom ni kha chuan tu na hian kha mi sur pa khana phasan le si chia min ron zong le velamo ati le ta zer maya ma se le na chuan chu boi na tu ka ni lo tlat apoi molai zok chu nang chuan midang i lo kop ti ka khia a tok via ve ke po ka do tok via ve tin chua mai chu han tu ma se David chuan kong ka chu kharin pon lama chua mai chu lo phal ho lo maya ka thu soi tu ka lo soi chiang tok lo ni mai thei kha mi sul pa bulamut vel kha i thang zo ka ni lom ni kha an dia enga tinge chu to tu soi te da ya ani nen khan zan khat po kan lo mudun hlenem an tia ma se David chuan chu i thu soi chu ko oi mai ang mo kha mi pabula khan eng tiang takin nge lo om ti hi tinge ka khriat theyang ngain ai hian nang hi lo na zok fe zok theisin a han ti chuan en tinge mo chu tiang chuan ni soi thei da nang ma zok hin rom ni ga nam lo chu nang ang me khing bulak lo om hi ka in chi ko khop mai tin Elena chuna soya chuta David chuan ke ang me khinga
nang hiam min kha chiang lo hle nei hi tin han no beta chuta an thian nu halo kalin nga tingi kha tikhani tia thlate tin alo dang veya ma se David chuan anam sona chuta Elena chuan David ka pa chuan a han dowa chu nu mai chu tin an boi do tadang nak mai heti lai hen Sebastian chu anam no hun chu lo thleng towa boss akan ho donu chu bathroom loma akal loka antia chuta Sebastian chuan bathroom akal ti chiang mo chuta chu midang mu anem I hrem anti chuan me che pakhat pe ton an tin ka khia chu nen chuan anim bia antia a tha chu kang halang tin bathroom anti lama chuan Sebastian chu akal hala Elena khongai om tin out chiam maya abula rom te pakhata chun lu tumin a han no de dat maya hetela hen sei tawangin in chung lama chuan David te Elena te peiton te chun lo boi do nak maya chuta Elena chuan I thil ti hi kha chiang lo ni hetiang hian tharum mangi min no lui wa kang su Sebastian ana khiat ve chuan alung ti oi lo ni ve chuan itana thalo view don ania antia David chuan tak mo chu kang ai pe mong mo kha pa khan ka biang nu ka Nupui nge to min chu saka tuna hian chiang takin kan khilang che Nupui hi ka chu sak ve don ani Nupui hi ka mut pui ve don ani a han tia chuta pon lama tong Sebastian chuan Elena lo hongte yo mem alo ti ve chen bol kha David chuan Elena chu follow han tuma du tok te min tha te tin rak ta a thong chu hriin Sebastian chuan kongka ang kalna chu pistol chuan ka phong ta thuai mai a valu che chu a silai chuna tin phaita silai thoma khebok nan David chu lau khop maya a in thil film hal do chunga rang takin lokan hal te tin Elena chu rang takin vakala Sebastian chu vakwa hal do ta chung mai I try and think it che I try mo an ti chuan o ka thalom ka thal tu antia chu pa me chu avan nei le mai alo thlen thui pui man lo chia ni lo silon chuan idam to lawang tin pistol chuan nai se sata chuan a hantina David chuan khongai takin min kap lo fam te antia peiton po chuan alo ngen pui ve a beka tak mai chuan pistol chuan atina a hlau khop mai chuta peiton chuan ni lo khongai takin ani chu kap su tin a pistol chu alo nam sona a chan chu nau ka pai ni a fa hi ka pa ya a hon ti chuak ta Elena chuan entina a fa e pai mo David ka van oi lo ve avam mak ve a ateta a zia chu peiton rai lai hian nang khan Nupui ta mi lo som vel tina ni ya iwa han za puyom takhem tin Sebastian po chuan za puyom hle mai he thil hi in follow piang tu tan ka ti ngai ni nang ang pa lak lo tu khin po phulo ve tin silai chuan an tin le a ma se Elena chuan Sebastian kap lo phat mai te ma se hello friend che nang hi ka mu do to lo che a biak po ka bela do to lo che chiang mo tin pon lama chuan an pani chuan an chuak ta chutia an chu tak no chuan an security pa pakhat khan kongka chu kharin chumi te pani bula chuan avakala ti chuan le an pani chuan sei sak tum ni om tak chuan a hanin bo seya David chuan kapu longai thalte khongai takin a thawm zone rabin tongka in thil kan sui fel thei ngem a han tia ma se chu pa chuan David chu kudan thlak deuh thak ani chulai tlap muna tang chuan Sebastian le Elena po chu chuak turin kongkhak lampang chuan pan zera ma se chu tia chuak tuwa kongkhak an pan lai chuan Elena chuan lokin la chuak lo lok tiang ka lo lo boi deuh tlat hun thol ka momoni englo nia ama David na chungchang israelai khang ka lo oi ngai lo wa ma se thodik tak lo ni ka then nu zoin hena ka kalanga engkim ka khel ve ka ngai ni antia Sebastian chuan apoi ka ti khop mai engkim khel lo chu a thazo king ka khia
với nó trong hiền tu man hè nè ít chân trên hết suy tổ lâu là thoáng cả khía ăn tị chuan em thấy mỏ cho tiếng em cho nên mình khỏe không biết lâu là hạ đầm có một mỏ lòm ăn tị à mà Sebastian cho nó phong cho đặc sắc kinh in nó tan nó thiếu hem lâu cả khía cho vàng cho mình cũng dấu phật mẹ con tôi nó tan cho nó hi cái lâu áo về lại phật thằng ăn tị à nằng hiền mình controlเลยตุ้มตักนี่hi tin alung ở lâu thôi cho hắn suy à ngay đàn đàn cho mình ngay thèm mà sao có sợi tóc ha hiện cái thiếu tí rong hi nằng ma ta nó chặt từ con vẽ cái này thì ăn bông càng nó là để chuan bông là mà chuan sụp in là mà chuan huay họ lại ta ăn thèm rô mà chuan lúa tin không mà chuan ăn một tia Elena bớt cháu để lấy cái này ăn mua hiền Sebastian chuan buồn thế chú ăn xin chặt tia chuan mua ya thế chuan ăn phốpเลยchú tia mua ya ăn phốp chuan Elena chuan harin in ti đuôi na lâu tu hin cái in tiệm kha cái khía đó ăn tia Sebastian chuan cái khía lom cái ti lùi này chơi ít đủ về thôn này cái khía vàng mấy giọt này tin phổ lại chú hắn tu mà lúc anh lâu này tôi nói chuan in mua ta cái chiang lâu thì Sebastian chuanอีกแล้วคนละนานเนี่ยมั้งเกี่ยมันก็ที่หาลำต้นเสียลมอันที่จนลมปังป้อนในเราวันกันที่ต้นค่ะอันนี้เดี๋ยวแต่เนี่ยนุ่ยแล้วตุกะก็ละดงส่งโจเราเดี๋ยวแล้วกันนี่เอ็งกินไม่ให้กันนี่ก็จ้าวันนี้จู่ฟังคงไอ้ตะกินจะนินจู่แล้วผมตั้งอีหลงมุมไม่เทงเอ็มคงไอ้ตะกินตีนานเงี้ยนะคงมาชวนอาหารหมดเลยเซบาสเตียนชวนให้พวกมาช่วยเราอันดิ้งรัวrồi mong cho nó còn hơi lẹt lẹ thì buổi lâu chút thở gió nên là khi thì chuan dùng mà trong chuan ăn suốt sẵn về thằng mấy bọc này thì chuan dùng bạc hạt và kalin chút đã chuan hay chơi bạc hạt một con nền alo oma Sebastian chuan chuộc từ cái tị khóc chơi ngay là vin nong mấy đứa chuộc mấy thế em nghe nhiều cái nó chuộc khóc ngay em nè anh thì chuan nó chu nó còn thâu chuộc này đều sẽ sốt chuan anh lâu Elena Sebastian chuan nó chuột chơi đùa em anh thì đùa em lâu về mà sẽ thiếu bạc hạt sấy cái đồ này tuần hoa có chuan năng hiền mình khéo thấy tệ lắm nè chúng là chuan in thao đang làm tệ mày anh thì Sebastian chuan khá có chuan hôn câu tọn hôn đi khá cái đồ lô giông ấy ông này chuan lẹ lẹ lắm bằng ăn hông chú ít tuông nghe anh thì mà sẽ lại nổi hiền Nupui này tối nè Nupui bữa nay muốn thấy đâu này chuan mày sẽ đăng bữa lạ tắt em muốn chú anh nghe ngày đàn anh thì Sebastian chuan nè sẽ đi khóc mày mà sẽ năng hết cái Nupui này đâu lạt tiền anh bớt sân đâu đâu mày chứ ta hẹn nói hiền anh nghe chú trăng cái na năng tới chú bị sual hậu tục bay này lắm nè ít đồ giông bia thiếu tới chú thì thấy lắm ít ăn thiếu sual lắm về này nè anh thì chú tìm mò tiền là hắn nuôi về là tiền cái nghe tiền hẹn nói hiền hắn nuôi lẹt về chú về lại Sebastian chuan là ba nãy chuan chết đi bọn là mà chuan ăn hộp chuộc đều là thằng đó mày hay là trong hiện chuộc hàng còn tiền là phải hộp này chuan thế chuộc cả bữa làm mấy chuyện ông tuổi ta nó cái đồ chúng mình bắt khát cho này chuan cho chúng năng hi này đầu tí hi lâu phải lại là cái đồ này chuan cả bố tiền bố chú còn câu về ta thế là hiện năng hiện ý đồ của mình bùi em này anh thì chú ta bố chuan cả bố mình bùi đầu lắm bằng bùi một hình em in bùi ngày bộ ý bữa lạ ý một tiếng thế đó này lắm nè dạ bùi ông liên tục anh thì chú in lâu bùi nó tụi bắt khát mà ông là vắng anh thì bố chuan bùi nó tụi ông tiền nghe năng hi kan thla kal zel tu ka nia in pui nge pui mut pui thei lo ni chuan en ting e thla te chu kal zel thei nga ama po khan ka soi chiang to via min ka khia so no so kan chung kwa mi ani lo kan chung ko zinga mi ni tu ka tan chuna tling zo lo ka khirang che abula pui mu thei lo wa fa po in pai thei don lo ti na nia yo kha chiang em an tia Sebastian chuan nai deuh se sot chuan kapu kan soi de nge hetiang zong hian kan na hin loin rol tum mi su ani lo ve chuan chol hun mangin mun danga ka thon le le wang wang don che nia chuan
น้องนูพวกค่ะเราเรียงเจเฮลัยมุนายเฮียนเองติดไล่ไหมนี่เรากระลิบพัลสักนี่ตรงไอ้ระวังตีนหากเรามาจนเล่นเละตาเฮนุเฮียนมักก็ติดมัดไหมขานุขันคอนโทรลลัดตัวนี้ที่นั่นเสียปูชวนคอนโทรลปนิเชียเราดูเวลาเราไม่เนี่ยค่ะอันนี้ฮิจุกะเชียงตีตัวลำปังฮิจุตีลัดเจรันเนี่ยตีอันนี้จวนทิ้งก็ตีเวต้าฟังเอากี่ฮีทิ้งก็มเจลโดนหันตีไปหมดจูข้าไม่ชนุค่ะขานุค่ะอันนู้นตรงกันหนอบัวง่ายโดนนี่จูมีตัวจวนกันชุ่มกว่ากันจนกว่าง่ายโดนนี่คนที่ตาโอเล่ตุกขัวเราว่าเซบาสเตียนปอยินเสียดไฟเมกะสุดที่ได้จวนเอเลน่าช่วยกันลินก็ทุกสิ่งที่เขียนวันจวนน่ะทอกตัวชัวกันง่ายนี่หันตีมาเซบาสเตียนจวนหันปมไหนเดียวลูกินค่ะไม่ลงเสียไฟปุ้ยแต่ที่หินเปลดจูหันเปียเอเลน่าจวนที่ปากสวยดูกันเลยก็กลน่าเพียงแห่งอินเอาแต่เขาไม่เราจุยที่เราตัวกันทุยไปเที่ยงอันเดียโอ้อินดีนี่เขาเจียงนั่งเอบาลดูจีชุ่มก็เขาตัวป่าหนูปุ้ยเนี่ยจูวังจวนนี้เวนึงไงลมจวนไหนถอดปงไงเราดีนะหันสวยดักอันนี้แหละเฮลัยหัวไหนก็ทีเลี้ยงมิงเกินนั่นนะมิงคอนโทรลในตัวมันเนี่ยอันที่จวนไม่จูหันใจเป็นเดียวมาเสร็จแล้วนะทุนสวยตัวจูสวยชั้นสุ่มเจลเฮลัยหัวไหนยังก็น่าจงจงก็สั่นตัวแล้วก็นุ่งจงจงลานฟักตัวกันก็คนก็เห็นเห็นอันที่เดียโอ้เลยดูตักชอบเล่นไหมอีดวงชวนกันที่เลี้ยงจูมาเสร็จที่ประคัดโลกยังเจนังฮีกระต่ายนิดลัดอันที่เดียมาเสร็จเอเลน่าจูก็สั่นตุ้มตุนหันตาเวลาเซบาสเตียนชวนกุตาชวนอันเจลเดวตตากุตาชวนอันโฟสักบกจุดต่างหัวชวนยินเสียไฟน่าชวนนันตินะไว้ขัดกันสวยนั่นแหละไงอีตรังเล่แต่โมอีเบลเล่แต่นิจวนเขาเสจงอินอีจงไม่ยังไงยังมาเสียอุลสมจงอินอาจจะทิ้งทุ่บกันเนี่ยนังฮีกันนุปุยไม่เนี่ยวินมิสวอลhow toนุปุยนี่ที่ฮีทิ้งหิ้วสวงเจอันเดียเนี่ยก็คุยลมจวนนุปุยเฟลตักกันเนี่ยเทียนุปุยสวลตักปอกกันในเวทีเท่านี้ตีน่าหันเสียดิจวนก็หมดก็ที่จูหันเพลสกาลุงที่อ้อยทุ่มจวนเอเลน่าจวนหันจูกวลเวลาเซบาสเตียนปอจูลองเมลเวลไหมจุดเตียงพวกชาวตันโดนเตียจวนเอเลน่าจวนเราจะไฟน่าจวนห้องจวนนั้นตินเลยมวยก็ล็อกอินคำเสียมแล้วทานกับเฮียที่รูปประคัดอันที่จวนเซบาสเตียนจวนเองเนี่ยตีนิยมตักจวนหันไหมล่ะเกหิมิจักเราตักและเนบตักเงินมันง่ายนี่ไม่เทียมาเสนังมาจอกหิมิจักเราจอกจุยนี่ที่นั่นเสียอันท้าลงอินรำเสียมนั่นใส่ถูกส่งจูกับพ่อแม่อันติตากาจวนอันปัจเหจวนอันหันฟอปะดิจวนอันนนโดนโซจันตาอันนี้เฮตียงเอเลน่าน่ะดุนอดุนชันปะขัดจูโปน่ะช่วงเวทีงดินมาจุยรังตัวเตปอที่เราตัวเองเละตุนมาอันนุนป้าง่ายเละเห็นตัวเองอันที่นี่สุดที่อันนี้ปอนหูชวนเอเลน่าชวนสวักจูหันอนาปอนละมาชวนนันชัวค่ะบัวไฟพอดของอันที่เซบาสเตียนปอจูอันนี้เวไม่กัลติโอเวไม่บอกนี่เดี๋ยวชวนเลยเอเลน่าจูโฮสพิทอลละมาอันนาละมาชวนเละเละตาเทรนนูชวนเทรนนูเดี๋ยวฮันนีมูนจริงอันว่าแม่ไม่หันขึ้นเตะอันเราที่เวลาฮันนีมูนโมค่ะเนี่ยมิงโปก็ลูกเทงตัวล้อมาเลยอันที่เทรนนูชวนเนี่ยกันหัวตัวป้าขันมิงก่อนโฟนะอินทัดจงจ้างแต่ปก่อนเสียอันดูสักสอดครบไหมเจ้ปุยตัวเจนมินตีปกันนี่อันที่ชวนจุดที่เขาปุยกันง่ายเลยเนี่ยเกมมันหาตัวจุเกมมันก็ที่เวทีทั่วล้อมอันที่ชวนโอเล่อัฐาล้อมชวนอีพูดแต่เลยอินเดียตันอันก่อนส่งซาเชียอีเคยมองชั่วโมงไว้ตั้มตักไล่มันให้นั่นโลกาลตัวเนี่ยอันที่อันนี้โมเอ็งทิ้งยันดูอันที่ชวนสุดท้ายพูดแต่จูอันปัจจุบันอันที่อันเปียดว่าชวนพูดแต่เลยอันนุเตยชวนอันเราว่าไม่ละตะกา
chu ta le Elena boite I phone number cái thla cái ni còn call cho cần tôi mới là thấy box xí lova message là cần lâu thon thấy box xí đầu thì in annotate chuan thắt tắc chuan alo về về là cho ta chuyển nu hiền thì khăn lôi về qua local sun phốt tầng chiều thì in cho lại mới trong cho cái sun ta này apate chuan mấy giờ cho hàng trần lắc lắc à cho ta Elena cho vocal này mấy giờ giúp lại cho chút số khác lại muốn này mấy giờ giúp phải này đâu ít thì đối này cho security tên đâu cả là Paul nama an học chuộc hàng châu an tia apate chuan ani tel mai hian me chapui tling nula pa ngai iang ve tel tel mai an lo tia ingen in duwa anti chuan anu te chuan khosaka haksa ni hi sum tho chu haksa boxia chu wang chuan kan lo pan top chen hi an tia chu ta chuan nge ke hian ti thei ka nei eng wang nge me lo pan an ti chuan o mi zong zo hunan khawe ka lom hi pasal te chu mi ho satak mai nia nang hian min tir puila ti chuan lon min pe theng chu an tia ma se Elena chuan apoi ka ti khop mai ka pasal sum le pa hian thu nei na eng ma ka nei ro tlat mai an tia khoi ta ke min chu san te wan ti chuan anu te chuan en tinga chu tiang chuan se thei I te ton kan en kol tria I thuam no kan le zong zong te I ei le ina kan sen so zong zong la kan en kol na se kha khang kha min hol le don lo bem ni a han ti chuan Elena chuan dikta ka sei chuan ka te ton ka score lo sip mangin sikul ka kala ka thuam no po second hand lom te bak ka hangai lo nang ni ho hian ka tan hen ti tak tak hi in nei chi ro ni chu tianga rol le tu khopin enge thil ti nei tin a chwa cha le ta chu da le pate chu kon kal na ya a tha chu ma se in ngai to chiang che kan thu ngai om lo ni ve chuan hei hi mi zong zong mu thei tu kan kam pho chu kang tin tun ma dewa in bual lai thla lo lak a se rok thalak thlen khata chu an mu ti ka ta chu ve Elena chuan phone chu sa khan tuma ma se apate chuan ni do ve hen zong zong hi kan in ram siam na tu ni makta duai thum bak kan du hlei nem I pasal te tan chu makta duai thum chu eng thamma ni lawang chu tingo do tak tin Nupui bula chu han sei ve la Elena nu te po hian lo pom pui veo mai ma se Elena chuan khem huna kal teu chu tiang chu ka te don chuang lo atia apate chuan kan thunga yom lo ni chun khem huna kal tu zok chu nang ma hi ni alo ti ve bok chu ti rai tak chun Sebastian chuan alo ko la phone chu alo ring ta wa mai chu ve la pate chuan tu nge lo phone a o a huna tak kan mak pa chun alo phone ni mo a hun le mai tu na hian han khil te le chu lo wa ani chu kan mak pa ni to hun phima eng ma kan in ka ga in khriat thiam no na po lem nang a han ti ve la ma se Elena chuan a teu lo mai an tia khoi mo phone hamilo pete an ti chuan Elena chuan angai lo ko pe don lo che tin apate chuan mino pete ka ti chu tin phone chu an hanin chuwa banga chuan an nok deuh tanok nok maya heti lai hian Sebastian chuan an Nupuin a phone call alak thero wang chuan angai thalo view maya motoka chuan thua anaw hian boss hospital block han security te kan nau te kan da ho tu nu chu ha sat na to kan ni chuan min lo phone thei thawang chu an te ya ma se Sebastian chuan mi lo ve to la hian ke mani hi lam doi na wakal hal te thil dik lo taka thleng nin khriat na ka nei tlat mai atia te chuan dam doi lam pan chuan ang kal ta heti lai hian apate chuan Elena chu banga chuan alo lam nok beta min thate an ti po chuan poisa chu to na hen rang akin min pe nga ro ani lo chuan tia soilai chuan mi pakhat lo kalin apate chu agon nam sana he pai tu nge ne kan ti chuan ka buai la ni pon lama chuan an hek chuaka nam som ta ko maya chu ta le apate chuan tu nge ni ka khado ma se Elena he do friend che he thil hi ala top mai do nia ka thu sei kha uluk do gin long ai tuang che ani lo chuan heng mi zung hua hian imwal pho do na nia chu chui duam ni a han tia ma se Elena chuan ka pasal bodyguard te chu in huai khon an oma chu tianga i du ni te chuan anni kha ka khilanga chu chuan anni ti chunga eng thil ngan ti thei kan en don em niang an ti vera chu tia ti ta ka chuan anu te chuan ti the du tak pon la mai chuak tiang boina kan to tam mai en tin pon lama chuan an chuak ta ka purial chuan Elena hena chuan
thà mò han tia security kan ko don em niang an ti chuan ai angai lo ve ni kon trum puya ka lom to ke ati Gabriel hi appreciate ania in en tir to lo kala ni rom ma anin zilo ta kan bu ro te noi khapoi ka ti khop mai tin na chuan han soya a holu to ka te ani chuan ta khan lo thula ikena ma ha satna aum tu kha an ti chuan nia ama aru akhi kan ti kha nia ma ko chu hei adam chho ve zela ma se adam chho mong khop mai ka ke chu ala chak lo khop mai a han tia o ani mo ani take ani chuan kuma hin lo mu ta che an tia kuma chuan an muwa chuan a ke vel chu a han het dona ikhan anaim ka thayem an ti o nal tu lo ve ma se ka thut le ka tho ka kho pa in hle vel hian alana de ulaka an ti ole atra chu le lam han hoila chuan ike ko hai fel thengem an lo an chiang nge an tia Gabriel chuan ole tin aka ko chu a phel ve mai boka chutia aka ko phel no chuan a tha e ikhan nge an tin ake a khop ko in chen lai vel chu a han het vela o a tha ikhan nge an a han ti la chuan tika chuan ana khop mai tia anin en dik lai vel chu Sebastian chuan rom pon lama tong chuan alo mu chuta rang sek mai nin chunga chuan a ron lut ngala inga tinge kha pa kha khatianga ake te among te khoi pol vela a ron tia Elena chuan thingrom takin ingi mu khiat le ingi ron ti dona en ta che hei kadam lo ke en me kan hi a han tia appointment nei ni inga tinge ron lu ate Sebastian chuan announce hena chuan appointment chu lovadi rang che ti chuan appointment mu ma chu hela hian ke po kalo ding anga ne mai ram tin lulul tak chuan apula chuan ding ve ta an maya chuta Elena chuan thalom i du chuan lo khak theng ma se helai hmuna ni ravin pon lama o ate ta tha e tin Sebastian po chu pon lama chuan a chuak ve ta Elena chu ro ha mel tak chuan han oma trempa poi ka ti khop mai boin chu kam bo ko fu lei thei lo an ti a ho lu tuk i chung ten ni ti ho kha a ho lu tuk khang te ka kha thiam lom chu te ka pongai lo kha an lo ti ya ni lo ve ti kha chuan in i ke kha a zia chho zel tonga chuan hanin ha fel la tin ti to te chu han khil chowa Sebastian chum pon lama tang chuan ro la en rang hnung lam pang hi hay mi athai important lai vel hi en dik thlak langa ya ti na hnung vel chu a han en dik vela ole ikhan kan zo ve tin en tiam chun han zo wa hanin hala chuan thlakha chung chu therapy i ti ngai don ani o tin en kol tu te chu Elena chuan han soya chuan hi dam doi e du le tu te ne ya tin le kha te po chu a han pe fela kalong khop mai tin lawmthu han soya ole ke pok lo me tin thadeu chuan anin thla ve mai boka Gabriel chu pon a chua pa chuan Sebastian chu an mel de wal kala Sebastian po hian ngai thavak lo a ron mel le de wal kal chuta a chuan ho chun Sebastian po chu ron ru ve ta inga tingi kha tiang khan i hon om waka ain hliama ke en ani kha an tia Sebastian chuan inna hian khatianga mi pa ke ko hli tio felte an taksa zut ko velte kha atel ti na em nia an tia Elena chuan o ni ti mi pa ta chu mitam takan kon kala ke en fo lo male mi pa serwa kha ompo en zang ka mu tong ka chiang siang lo inga yang ka ngai ve re nem an tia ma se Sebastian chuan chu chu lom ko du lo inna hi ban san na thak ko ko ti kha an tia ma se Elena chuan chu tiang kan na thak be ko min dun ite chuan ti hi min than mai la i duang tak na thok ni pui chu zong la ni mai lom ti chuan ol sam mai lom ni a han tia mi ro ve a khom khoi min in thren i se sek te hian ka ngai ti thalo tel tar ni tin Sebastian chuan an soya chu ta le Elena chuan ka han ai nang hi pathik thu chetak ni be kha tinge khatiang mai mai ate i thik nei ti lan zela a han tia
ก็ขบีกเราน้องจุ่มมีดังลำบีกินเดียลอมอาหารติดชวนโอเลก็เราเทียมเราไปตัวปอันนี้ไงมาเสียงตะกะก็คือตัวจู่ขากับไปเสียนอย่างข้างกันเองก็เอ็งหมอมเราว่าดำเราเอ็นตีกับตัวเราก็ตัวจู่ตัวด้านเราเอ็นเขาก็ติดเดี๋ยวคนหนึ่งมาหรือว่าจู่เป็นเที่ยวตอนเตะให้เทงเฮเลล่ะลุงอ้อยตะกินอมตุ้งจอกเตียงอาหารเตียจุดต่างเซบาสเตียนชวนอาเบียงช่วงวันคุยมาติงวันที่ยังหมดติดโลนะลุงอ้อยโลนะเตะอินเองเราหมออันติชวนเอเดนาชวนลุงอ้อยโลนะหันติดอนชวนหนังตัวก็มิ้นลุงอ้อยโลตู้ฮิอันน้องเพลย์เนมอันติอันนี้จู่โอเลมาสุดที่รูปขัดเชียงตะกะขึ้นจะกระดัวตูปนอันติบวยเจนอีชวนเจ็บสวงเสียมินโลขึ้นละอีชวนเกมันกับเชียงฟิลไม่ยังมาเซมินขึ้นละว่าเจ็บพวกอีโลในนี่ไว้อีชวนอีจังหวะจอกยังกับลุงอ้อยโลวิวตอนนั้นเนี่ยเชียงเอ็มเดินหมวยชวนอาหารฟอปะเรน่าพอจะเราโดดเวไม่บอกอีกอย่างอินหาเราถกละอินเหยละหมากลงห้าร้อนเจนียชวนอินหาโดดวัดละอินหายโดดเวเลยอินอาการปัญหากันหัวโดนังทรายมตียเรน่าพอจะบุได้อุ้งว่าจวนเซบาสเตียนพอจะปนละมาจวนชวกตังจวนน่าจะเห็นจวนวัยน่ะกันหุยเราหมูตัวเงี้ยตัวเงี้ยเราก็อาหารติดส่วนนูปันเราก็ละปัตเตเล่อันนูเตยอันนี้เอาไหมเราเห็นมาดูเสียขันอันเล่นี่อาหารตียจุ่มมาเที่ยวจุ่มมีจงจ้างจุเราช่วยเจียงเจ้าปัตเตที่นูปัจจุบันเองวางเงินก่อนหูที่จุกขัดเจียงโดนเนียตีนอันเอาปักขัดจุถูเป็ดตะบกันนี่เนี่ยกินอาจวนอินลำปังเราหลังเอเลน่าปวดจู่ชอลฮาลตีไรตัวมินจู่ตัวจู่ฟื้นจากจุนหันละฟื้นกงขากันขาก็เจี๊ยจู่เซบาสเตียนปวดจู่ก็ฮัลโหลวินเราอันหันหัวจุนพูดเดือดจอกเซบาสเตียนจวนไปหมอเดินดอกการจวนอาหารชุดดีจวนเลยเอเลน่าจวนมาขันินอินฮีตีนังง่ายออกให้ติเสียจู่ก็อินฮีพลันเดียงเตียวอาหารตีพลังจุนี่มาเสจุอินดูตัวคบินเองอีกหัวออกมาอาหารตีเองต้องวักนี่เราเว้ก็ไม่หิวเทเราวะจู่วางไม่มาเลยอันตีล็อกอินตีนเซบาสเตียนจู่อันกัลสนาตัวเจ้ากัลสนไล่จวนอันหัวจวนเสียงนุ่งเรียนปุ๊บไม่หิวออกมาจู่เอเลน่าจวนอาวังหัวเซบาสเตียนจวนโน้ไลน์จุดเห็ดนั่นตัวจุนี่ตัวเจ้าจุดเห็ดนั่นตัวไล่จวนเอเลน่าจวนอินนุ่งมันเสียงน่าสะตักไหมคะมาติงนี่คือเทียมอาหารตีเซบาสเตียนจวนลุยจงจวนแต่จงจ้างเครียดที่จากเวียว่าหลงเวตีนอาหารเนี่ยจู่อาหารเชียจู่ตาเอเลน่าจวนโอ้หนูปุ้ยถัดตักในตัวคนมินโดนในล้อมนี่จู่วางจวนก็ให้เป็นไปทุกเช่นอีป่วยน้องเมมนี่กับปัสสาวะสันจินแต่จู่ก็เครียดเป็นไปจากเท่าล้อมอันตีจู่ตาเลยเซบาสเตียนจวนกดจู่ไลน์เสียงไล่จู่อาหารคอยตีเฮงก็ตักซาเสียงตีเฮียนติเหลาเจมนี่อาหารติจวนเอเดนาจวนแล้วโลเวนักสกันยล้อมกติยังไอ้รับทักปกก็มุจิงไม่ถูกล้อมมาเสียมักกติจอกจู่อีกุมละโนปังเลยตักซาเฮียนเสียงนุ่งตั้มตักมาออกมามักกตินี่อันติตาจู่ตาเลเซบาสเตียนจวนกุมสอมกันนี่ไล่เฮียนกันเมลมาเต็นมีคนเบยทุดมายจะตัดจวนกันหูคุยกับจานเงี้ยนี่กินอะไรอันนี้มั้งวันเจอร์เวอีช่วงที่จานจุดปุยกติปุยครบไม่เจออาหารติจวนเซบาสเตียนจวนอาหารใส่ชิ้นจมาค่ะกันนี่หูมันสกปรกค่ะอีเดียยังคติไล่คันกับช่วงที่นั้นอินซอมนั่งเห็ดจอกเสียมกันตุ่มไล่ตักไม่อันนี้มาเสียมักเดาไม่นังกันน่ะอีโลหลังแต่เล่าไม่เดี๋ยวหันสวยจวนเอเลน่าจวนก็โลหลังอีจวนในช่วงที่เนี่ยนะอินเมลมากนักเสียมเตียวเลยจวนนี่มั่วอันที่จวนนี่เราเวนังมาจอกที่กระช่วงที่จวนนี่เราจังกระช่วงที่ไม่ปนในเรื่องกระดำสู้มาตานะก็ไม่เฉดูบุลกระดูตักไม่จุอีโลนิตานี่อีจวนกับหมายงานเอ็มเจียอีเมลกับหูตังคานนังมาเวนหินเละ
ibula om hi ka du me ka chu ani an tia Elena chuan ani chu zona dang chu ka zot bel tawlom me ang che ati chuan le Sebastian chuan Elena hmuya chuan han fok le a tuna chuan Elena po chuan an na kam mel vak to lo thadeu chuan a to ve mai to a fo ve mai to ni ti chuan khom lama chuan an in choi pheya an thil ti lai chu an ti chun zom zera Elena chuan lokin mo changin khatiang ani chuan ko tho cham mai don sin a han tia Sebastian chuan zai ngai tak chuan a han om pui le zera chutia an panhia lim taka anom dun lai chuan phone alo ko ta val maya ma se an thil ti lai lak lo deu wangin Sebastian chuan phone chu angai sak du lo ama ko chu Elena chuan lokin kina kan chun zom thei tho lom thil ti tuk tul in ei niang va boi pui khat ro a han tia chuta chuan Sebastian chuan ole ani le ati Elena chun ron le va tang cheo ani lo chuan ke ma chuan kom hi lo kai thei lo nia atia yang me ko ron le va tang tin Sebastian chu chulai hmana tang chuan a chuak ta chuan le pon lama chuan anau chuan alo nga ka rum pon a chuan va chuaka inge ni ta an te chuan a boss poi ka ti khop mai lak lo vi wang ti poka khaya ma se emergency thilania a han ti chuan eng emergency nge chiang takin han sei halte an ti chuan maweti chung ko ho don ma to kan mel ma te kha khami te khan leader thakan ne ya chumi te chuan mun hong phanga kan club am beya in ti chia sakani a han ti ya chu tunge chiang takin lo chui chiang hala ama chu kan da thong halang am ti ya ole ka pu ti in kal ve mai bokani chuan Elena bula chuan Sebastian chu avalet le a han kuwa Elena ila mu theina nge isu in khan ati mu thei chuang lo chen ni mo a han ti chuan nia ni mai thei mu thil pon mang thalo pui ka manga anti inge ni a inga mo tak inu na hin thil thenga um mani do mo min la khel lo a nin ka khaya anti a nia tikta ka sei chuan ka pate chung chang ania atita intim mo anti chuan ka pate khan kein bol lai thalak akola chu ka lo khami lawa min fauna no phanga tin kap chung chuan han soita ni poisa tam tak ka pelo ni chuan hang ka sa khok thalak zong kha mi zong mu thei tu ka pho chua atumani atita Sebastian chuan ani mo ke mang ka lo chung fel na kam atita a chun zon chu episode le kan ron tiang lo chu hun lo chang lo la kan ron ti chu le va don ya tuna tan chung kham chin kha kan tu tok le patang o heti lai hian mi pakhat chu mai che pakhathin lo chhai kwal vela alo fiam vel me ka ni chutia fiam vel mek lai chuan tu te mon ron kala pistol chuan ron tin tamaya he pa hi mai ko ham phela tu dang ni lovin Elena I patea khani inge ria enthil ngai tia a han tia heng lo kal ho hian a phone te le thil dang kha chu sak ngal ve khang cheu an tia a pate hina kha thiam lo khop mai hey ka thla khala to su enthil ngai moi ti le an tia ma se ada ga chuan pistol chuan an ka pa kan fiam thu lo ti e khia thiam ka bai se don tum he chu abul tan na so ni hi Miss Elena ilo ti boile ni chuan ida ga ni lo I om azok kan kap tong tin churai hmana tong chuan an kal san ta ni ole Sebastian a nau chuan an mel ma ti chung chang a chui chian report alo pe meka chutia report a pek mek lai chuan Elena chu an ha kal tong niom tak chuan a kon chuak Sebastian chuan lutak inge ni ka sei kha an tia alo kala amoya chuan alo fob jewa a thai khati tu kha ni lo hom hala in lama lo hong hal vat la mandanga peng koi song cheo an tia kalo ho huna chuan kalo ho ve me ang ina kala a chan dan chu Sebastian lung a oi zan lo a se ti vak hei dang chu nei lam lo wa ole nakina chuan mun pakatha hian meiche pakhat thilo langa chu meichia chuan
Elena putte chuan chui chuak tua chu wang chuan Elena bei tu tan chuan alak tlak to lo tuna chuan nang ma chu hi kein nga nai to ni Gabriel tin amma hospitala loin entir pa kha akon lang talol mai kha ichol chu asiona se le maya anti chuan mi tu te no kam hel hi thai chet ve kan tuma ma sen hlotling lo ni hi antia chuan zona pakhat kan leve Sebastian hi in ne thei in ring tak zet mo anti chuan ka khalo le hunin ra khalang chu antia Gabriel chuan churam pang chu ka boina ni love tin a phone chu phara hospital lam pang chu kola Elena chuan alo la oh hello hey ka ke kha azwal le riyo maya kalpo ka on kal thelo me thei ni chu wang chuan in lama khongai milo en thei ngem atia Elena chuan yawa mai ka local donia ati Gabriel chuan kolom lu tuke ati nakina chuan Elena su ndam lo en tu chuan wakala ati lai hian lo phone le apasala Sebastian ania enga tinge damdoi ni chwa sana anti chuan o ka na wang ka chuak male damlo pakhat en kol ngai oma anti damdoi in tong hi chuak kha phalan he nem tuna khan ron takin kir le har alo tia moite chu tiang chu ka ti thei lawang chu lawa he inau te min veng ta thowa engma thil lom le nem antia khatiang ai kal chho de kha chuan thil poi thleng thei nia antia thil poi thleng thei ne ti chu soi jing vio ron ka khia anti lai chu motor chu ading deuh chat maya atingia enge anti chuan an ma chun Sebastian chu loading chat mai awan buai thak thlen tak tin phun deuh no maya Sebastian chu motor chu na kon lut ve ngala enge mi on ti don len ti chuan ka soi kha mi padang ina ekal hi karam ti reinem alo ti enge mu ngai tuale mi padang ina ka kala wang khan din mun lo ma ka ding tak yo ka khiat na ine yom man le iswang to na hi kal kol sarul to nei hi antia nya isodik me thei ka ngai to na kal kol vel mai ni se ka du vio mai ma se ka thu so hi oi ro idin mun hi a lo mania antia dam lo a en kol tu in an ina en kol tu kan vakal don ani maya chu thil lo om ani ka khalo antia nya chu tiang kali do chuan ibulak lo omanga ipatika tak lo tong chu ka mi ti em antia a tha lo khoi mo tak mit kha chuan kha hei po thom hoi hak tok tin tak mit chu han vo dira chuan a thom hak tok te chu han pe a khang ka budika ta lo tong mai te ati le ka ko le tin uncle ta in chu va thenga hello thaim tin khum lam pang chu avakala hei ka lo thleng tai enge an tin puan sin lai chu a han lema ma chu tu man lo mu lo mi khing mu lukham hanga an siam chop mai lo ni chuta zet chuan Sebastian chuan ka soi ren kha in bum na ni chiang mai tin a pistol chu han thok hal pata enga tinge min bum ang le an ti chuan mai che pakhat lo lang ta le in pistol te kha le ya thak thak le an ti ya nunglam tang chuan Sebastian chu kan tin hala enge ni thilom zia ani kha chu ko bodyguard ania anti chuta heno hian so no so am phuar bet phot mai te le antia Elena chuan enge ni zia in chunga thil ti dik lo enge ka nei kadam lo en kol tu ka local mai ka nia anti chuan heno hian do ti soi ni nang hian ka chunga thil thalo tak mai ti Sebastian hakala ka tong min chu saka chu wang chuan I thil ti man hi I hdong khop mai helai hun tong hian I chuak le tong ai lowang antia ma se Elena chuan ka chu so chem ni chun chu nang le ani kar thu hla nia enga ti min nu lo ve a anti chuan ngoi mai te ka sei tong kan helai hun tong hian damin I chuak lowang hey nang po kha ka soi khe khalo vem ni so no so phur bet ha ro atia Sebastian ni ti a khalo pon mai thei I chuan chera chuan a han phur tira chuta le Sebastian chon zoi te na phur pa chuan
heng thil vel hi chu kan ro ma khan ti la thuam hno Halloween ti chuan nuam zawk tu ania an te deuh sa Elena chuan ifiam thuem mani le so min tha tu manom so an ti tha tu ma lang ma ta che an ti ya chu ti lai chuan he no hi kon kal hna ya kha pa kha I bodyguard mo nia ngoi te ka mu to hnu wa ang ve an ti chuan Elena chuan rang za thian min ti nat I tu mani rei chuan I chak lo viawang chuan kha ka dam lo hne na khan eng thil chiang moi ti le an ti ya Mr. Gabriel a moi se ya Mr. Gabriel ta chu ka tho pui lom ani te chuan ka do min ti hlo tlin sak theina turin kan tho kho mai nia I lo khalo mai theya Mr. Gabriel kha misatlia mai ne lawa morati chung kuwa an ho tu thara ani kha an fapa chuan tunatan chuan kha idam lo moi ti kha ian ko langai to lawang tin in hal na tur niom tak mai diesel chu aron la thapa chu vele Sebastian chuan a pistol chu ron phau thota chulai mai chia chu akap to pop mai a che man lo chu vele ka buela chu ron kal hal Gabriel chuan Sebastian an mo chu helai hmunai I thi na tur ron pan ani mo I Nupui nen in thi na tur hmun in lo pana a lo mo me a han ti chuan Sebastian chuan silai chuan ang kap le deuh zawa ma se Gabriel po chuan ron kap le Gabriel chuan Sebastian chu a kap fuwa Elena ma chuan va thun thitan nok mai Elena chu lau thong khop maya entingi om tin a boy pui hal do ta zungzunga a pum chu alo thi deuh nuai mai I try em tin rang takin a han kai thawa hetilai hem mai che pakhat nu khan Sebastian khanu he tlampui don mo ke hi min kalsa nang mo khanu khan in chung kwa phasan ania ita na mithani lo nia alo tia ma se Sebastian chuan na tong kon tong ti o mai ro a phu to kan moni khu tin pon lama chuan an chwa san ta ne in lama chuan apuma an ka na te a oma an ka na te chu bandage chana lo tuama chutia tuam lai chuan Sebastian chuan enge ngai to na om atia engmam lem lo ve poi ka ti khop mai yang thil zong hi thleng lo tu ania ka lo ngai poi mo to lo chia itu soi ha ka lo oi lo wa an tia Sebastian chuan nang hi chu boina han ton vel hi nomi ti zong tak ani ve kham khoi min ka khia kan no pui to tak poi ni an tia chu tiang in boina ton ka du po ni lo heng thi hi alo thlengang di kang lok sa bik lo ni ti khan hadam tak khan lo mula lo khathiam ko kan hadam phodange an tia tho mai an tuma ma se Sebastian chuan a tho tu chu an koi tlua tuna chuan I chiang to viam in karing company ka ga hen thurok engma omat hiang lawa a chan chu company hian kan tlan gola kan in support dun che hin kan him don theini I huyamo atin Sebastian chuan moya chuan an fo pa chutian hanom vel chu Elena chuan heti nga om don hi hun rei tak atangin ilo suang to thinang te ko an tia suang to thine ka duang tak chuan om du phelang chuan anuam ve wang an tia ti chuan he me zan atang hian Elena chuan Sebastian chu aking chodeu tran ta abula chuan hi mani ti chu tlem na thendunga rin na alo om tran ta ne ti chuan le nakin deuh chuan Elena chuan imbol phot ka duwe kan mu tui theinan an tia Sebastian po chuan bathroom lama chung kalo hroyang se tin an pom ka nga am pan hi chuan anin ngai to ta viau ani atu khuwa lo wanga Elena po chu kon thowa damdoi akon eya hetilai han Sebastian po akon kalve soitawangin tuna chuan an pathin anin ka ga in khia thiam lo na lem to lawa anen ngai ta viau ani chuta Sebastian chuan adam doi ei tur chu a han paya matinge ka ei tur chu peyan ti chuan khatiang indan na kha ngai khel hleinem ati Elena chuan niro naw ka pai do chu keima thunia naw pai ka lu hleinem antia Sebastian chuan o nupa kan ni tuwa ka fa pai la ka du lom
an ti ya ngoi te emi chung chang hi chu ke ma ngai dana kal ve ka du ni nau pai ka du phoi do ni an ti ya Sebastian chuan i kha thiam na nge fa kan nei va thi atong kai lom chu ti ni lo se he tianga kam pan he kan om tum ka nga kan in ven him kan hi nge om zio mang an ti ya Elena chuan i kha thiam lo ne kha ni e tu nei thil ti lai hi chu padang thei lo che amma ko chu nau ka pai le pai lo khenga ko hi chu e ma du thana ni ko se heta hi chuan loi nol lo la ka du ni a thi a min kha thiam don nia emi chung changa hi chuanin kan thuin mu thei lo tlat ani mun da ga ka khoi phat mayang ilung oi de huna kana sei dun le zo don nia a ti ya Sebastian chuan kha thiam lo ang reng khop mai na kin de wa chuan hun pakhata zu lo ina hanau pakhata lo kala kapu chi bai re Gabriel mogeti chu kan la zong zera an ti ya ma se aum na kan mu thei mai lo tuna khi chuan a chan chin kan khatat lo an ti ya Sebastian chuan roi abi ko thei don chong lawa nang poni se in zon chun zom zeranga a me lang deu in mo ni mo a chan chin khrian om ni mo in lo chui ji zel don nia an ti chuan mole ka pu tim pon lama chun chole mai han tuma e mo ko lokin Elena enge an ti ya a ompui te sedan chuan lai cho a ya chuan zan po amu tha nin an soi boss thil pakhat lo soi velok tiang hei ka khat don chong chu inom khang ta ani puna ngai ve ngot chen ga ngani chu wang chuan ba ho to la thalo mo an ti ya a ngoi te zanin chu ko holo phat mang atelovin mu se ka ti boina atelovin a hlim zo kang a ti ya puna ngam chen chung chu an lo om khang to ni a ole tin a chhelo pa po chu akal vele mai boka heti lai takhian me che phada kang kal kapu hei I whisky in du ri sei kha an ti ya lak mai han tum chuan ngoi ga lok kapu khoi ke man kalo thlet sakang che ati heti lai takhian Elena chu Sebastiana omna tlapa khana kang kala mi pakhata kang kala kapi mino phathiam la elai mun chu VIP ho omna ne ya chu wang chom phalna la lo zon awan kalgai mo theilawa ati e o ni take moi ko Sebastian balduchi ka zonga chu wang ania pe hi anu bui ga ne anti chuan o ani mo ma sem lo kha thiam la Sebastian balduchi nupui ga ni tia kon soite abial no ka ni tia kon soite midam lam takan oma chu wang chuanin ol som takin anupui ga ni ti wango tin kan lu ti ko me thelo che milo kha thiam don nia anti lai chuan an nau pakha chu lokalin e he kapi I lokal ni mo khoi mo kalson te tin chunai no chun sona I lokal don ani thote chuan enga tinge milo khil lo motokin kalo khoi thekang chelom anti ya khoi anga Sebastian hiom ati mulok ka do ni ati ya chu da chelo pa chuan a omna chu an sei chuan ama chu mu ka du khop mai a kai mangam ati ya re me lokal ko anti ya ni chu mi nu sidang ha chuanin me chetam tak ama mudu tu kan lokal ni na soya ina soi a soi ve mai nyang chu tiang chu a thlen gang lo ti ya le lama chuan mi ho sa le thil te thei tak mai nia chu tiang chu me chetlak tlak lo tak te chuan an sui ve thun bok lom anti ya ole a tha chu ani lo ve chuan kalungo ai lo via wang nang poni se bula chuan fakal phatang miang ati ya a chelo chuan ole lokal ko anti heti lai hian ne china whisky lo petunu khan Sebastian chu alo kwa alo pom te ti vel meka chu ti lai tak chuan Elena ta chun ron lut ta chat mai Sebastian a ron ti ta hetia Sebastian an mei chia alo pui taka alan na chan chu china kan soi tawang khan em hei chanu hi whisky ron la kapu hei whisky lo tu min ti kha tin alo pe kha ne ya khoi ke man kan lo thledang che anti lai khan Sebastian hian lo thok thak ni em ni ati anunga hian pistol pai ni ti amwa chu wang chuan henu hian trika hai don ti Sebastian hena khelok sa ni chu wangin he mei che hi pistol mang thelo tu ka siam mangai ni tin apom hala chu
chú ta hẹn hiền Ivan hắn mỗi em về mỗi tệ mong trang cái thì đó nó lỏm hắn thì về là khát tia anh hắn pom trăn tiêu chia pistol là phơi tiêu chia khá Elena hiền là một chia khá lòng nia Elena chuan cái thì bật adik lawa kalau kala ni mo nghe nia kalau kal dik le tu zok le han tia Nupui en turin ka tiang khan mai che ro pui vela mo han ti chuan Elena chu tiang ani ro nia han tia helai no la hian kapi lo kha thiam bo in pa hi tle mina koi dewa chu wang chuan in kan lo in kom mai nia an ti ve a Elena chuan ani vel po ka ringa ni ati lo ngoi me te Elena nang hi ka kan om lo san ni lo che chu khira ka du ni han ti chuan Elena chuan ani mai thei rin om lo kan sei dan hi en ang lo pon ni ma na mei chedang hang khoi vela han zut vel kha rin om lo angin ngai lo ni te chuan a tha lo tin pon lo ma chuan a chuak ta Elena ni lo ding te an tia chu ta helai mei chnu hi khoya Michael thela wang tin a han ko beta enu hian kapu ni lo min khoi te su min kal ti go tia ata lai chuan an hnunga pistol chu Sebastian chuan a phok saka ithil ti tum hi ka khialom etianga local tir tu chele kan hena ro tir tu chi tu ngai ni ti wang ta hi swing ha lo chuan i chak lo viawang ti na naw tu hena chuan ama kon tir tu chu dop tu ne ti hala ole kapu ti pon ma chuan chho pui ve hal me poka Elena chulung olo tak chuan pona chuan chuaka mi pakhat ne nei su fuwa ka ti pal tuk ma khathiam go thil dang lo ngoi tu dewa mi khathiam ron nia atia helai waiter pa niom tak hi kon deuh du pa chuan a hol tu ka pi kha ekoka khan a hu akai pal ni kha khoi ka lo ti ko sakdon chem ni an ti rai chuan ai ngai ro ve ka kal me nge tia kala tum lai tak chu he pa hian a ko beta a hmaya chuan a hu beta Gabriel kha ni dam doi manga a hmai hu ta ka chuan ni kho khelo chuan om ta ti chuan Gabriel chuan a pom son ta dei maya chu ta le Elena khoya nge om tin Sebastian khana kan zong ve ngal poka chuta anau kha ron kalin nechina mi me chanu adop nu khan ataksa engamo thil ngai thak thena tu an tong zong an khret then tu microphone te ko te alo om ni ti chu a han en tira ti chuan le Sebastian chu han ngai thla ve wata Elena chu akota om to e chuan Sebastian nang ma ngai kha chan chuak tu kan lo kalang che tin tu ma tak chuan alo khilani ole mun pakhata hian Elena chu an lo phuak beta Sebastian chu kan kala aveng tu pakhat chu a kon kap hlum deuh pop maya chu ta le Gabriel chuan du tok te kalai khan ding ha ko ati pistol kha pai ko an dia a pistol chu chuan chuna pai ve mai boka chu ta le Gabriel ipa phuba la ke du te ngo ani chuan ke ma hi min kap tu che ma se kan Nupui kha chen ti ma ti som che an dia ma se Gabriel chuan he khopuya hen lal ang mai ni leng vela i du mu thei moi ti me thei ma se duang chuan thila thleng don lo ati ani chuan eng thil nge mo du i nei le kan chung ko thu nei na i du em ni nge nianga ka ke hi i tlia i du zo kam ni a engei du suite han tia ma se Gabriel chuan en tele Nupui vun no moi tak mai hi henga vun no moi taka te hian senga enga moza chukan hu chi ave ru lo mo an tia ani kha chu khoi hlak suang che alo ti ngal wat anin taka chuan Nupui mela hian thisen alwan zui patlo chuan kalung oi thei garang lo adita Sebastian chuan ani kha I khoi ni vei chuan I taksa zong kha avangin kala chan som vakang ro thiam mo ati chutirai chun Elena chuan hau chuak veta Elena I thaiam anti chuan Sebastian inga tinge helai mun lo kala ka pasal vel tak niom takin men chan chuak tu kan lo kal velamo antia Gabriel chuan alan dan chuan in pani in kal chu ava that vak mel lo ve alo tingal wata mase Sebastian chuan ila kha thiam lo ni kha khalai mei chia kha ke ma min tha tum tu ni a ti chuan a pistol pai ka mu wang kha tiang khan ro man ka siam ni kha
ani na taka chuan nangma ven himnan se eng zong hi ti ka ni an tia ma se Elena chuan idu to kin sui thiam theyang dot chui du to kin sui me ka ka hai pe mo chuang lo ati he inona tang hian in thiak hlim ka du ni an tia ma se Sebastian chuan ni lo ke ma ne revin nang ma zo khi to sui chui ni kan nuna tang in thiak hlim hi idu to tak lo an tia teu lo mai helai mun tang hian kal bola ka oming kom ve tu to ni zaren ka du ni atita chuta Gabriel chuan nuya Sebastian anui cha thlak le maya Nupui mangai em chuan nang ma tanga zelen adu ni chu tin a phur na chu a han phela a o ma chuan pistol chuan a han tin boka le so pa so ten fai do tingo kha ala ka tong song kum khuwa tlan bo do tingo kha antia do the ga nge ati ani chuan kha tin chem te hi pe a o ma tak son va vitro le atita Sebastian chuan khatiang khani tiang mo khatiang min vit du tu khop khamin huem ni anti chuan Elena chuan hue ati kalom he tiang min ti wang hin ka huwa che ni kanun zong zong i thak dang lam veka zel tang ang men min siama he kho vela hin nang me hin hi ka mi huat pa chu ni tin vi tum niom tak chuan avakal phidona ma se Gabriel zok chu o ma tak chuan a vit ta thut mai Gabriel na til tok chu a pistol chuan apuma chuan voi kha chu aka fu man ma se acha thazui ngal chuta le Elena I thayam tin Sebastian chuang takin ron tan ngala a om nuai sir dewa chuan aloka fu ni Elena chuan katan thei to pi chua min ven him tu ven thei to pi chua ke chuan ka ven him ve thei lo che ni hi ka ven him ve thei dan che chuna ni min kha thiam do nia tin top chung chuan a soita chuan ka holo che nia ka thin dung tak tak chu hei zok hi ni nang hi ka mangai zok che ni tia a han sei zo chu ni ko helo chuan a om hala Sebastian chuan ni lo Elena haute ima thiam lo ve ka ni Elena lo thir hi su tin thei top chuan a han awa a trap to zoi zoi mai ni dam doin lama chun rang taken an khwe hala huna ngam chen hu chuan rowang pakhat niom tak mai hi an ron no chuaka Sebastian chom vakal nain nilo hei chu Elena ne theilawang hetimai ol som chu min kal son theilawang antia doctor chuan kapu Nupui chung chang kha nie a om dinglama ka nia alung a khoi poi deuh hlek maya poi ka ti khop mai a ron ti ta chuta lungai tak chuan chu rong bula chuan han thing thu do na ma se a chhel ho chu lo kalin ni lo kapu doctor chu sei chungai thlate an dia doctor chuan a anin daka chuan Nupui kha uruk takin kan han zeya alung aka fumo kan han ti zeta ma se van ni thak takin kha silai mu khan alung a fu lo hlo maya ti chuan tuna changa hunai lo te a chuan a gon hau chua vele mai kan be se ni a han tia ani chuan he pa hi tunge an ti chuan a hi chu Nupui bula kan rong chaka kha ni ya ani hi a oma chemte vi ni ya ti chuan ni kho khalovin a om ta ni hian a chat thla ta ni an tia hi chu ka khelom a zilo ko me doctor tin a soi ve maya doctor po chuan ole ani po chong kan kal san potang che ati chuta Sebastian jana naw hena chuan Gabriel hi halak le kang cheu ati ole na kina chuan roma chuan avaluta Elena po chu aron la hak chuak lo deu Sebastian chuan vakal nain abianga chuan han chula Elena chu aron hak chuak ta Sebastian ilokal ni mo anti chuan Elena ithiang ti ka hlo man je hi khoyam antia nie ka van nei khop mai nang maang devin ka taksa sirlian tak ong do ani hi antia Sebastian chuan khatiang din muna khan idin kha ka du me lawa khatiang ang ipal tlangai kha poi ka ti khop mai tinan saya
i thiam lo po ani chuang hle nem an tia ngol lok Elena thil pakhat soifia ka du ni i thina kan mani ti chu ka huya ma setla pa me che pakhat min ron huna kha khanu nen khan enting ma kan lo nia ti hi soi ka du ni an ti chuan a hu tu khang te kha chu enga ta ba ka ti to hle nem apoi mo be kha chuan kal khat chuang kan om khanga thil hote wang kan in hniara kan pahnia kan om khan hian kan nun na ta ne him lo ve ve nei ti ka pom to ni ati Sebastian po chuan he ma thiam lo ve kani fan nei ka du lu tu ko wangin i rem ti na po kon ma salavin ka tiang khan kan nok lui chia he ma thiam lo ni an ti ya chuan am pani chun thu pa anin choi to na in mangai takin thuin mu takin thilan sei do na Sebastian chun moya a fo pa ti chuan anin ka bu rok po chu alo thave re ta ka khat aliam no chuan Sebastian chu aim bual na chuan Elena po chu awan lut ve tuna chuan fanei po aim pe to a nu pa nein chung ko lim tak ni turin le fa tam tak nei turin am pani chuan anom don ta ni ole khati zong khaton tum kan en thele kan ngai thak ho thele chu ne ya monument ti nei chuanin hetiang lampang Chinese lampang lo de lek te poi kan kon ti zeu zeu nga Chinese lampang ngot hi kan tia Chinese lo lampang han ti hian te min amura chen te poi hak de he theya ma se hi chu monument ti de po ka be se ni ole channel member zong zong tin zawai chunga lawmthu kan soya channel member ni lem lo en ni tina a chuak lo chang lo en te point zawai chunga lawmthu kan soi boka video danga thon tho dang nen kan in hulai bak don nia tum tan chuan mong tha vek photo le